Awle, thirtu zawng zawng te Isua Krista hmingin chibei tha ber ka han buk leh a che u. Awle, vawinia chuan vawinia rawngbawltu i ni emaw, eng hna pawh lo thawk la, business i ni em, politician i ni em, eng hna nge i thawh? Awmzia tak chu vawinia hian khawvelah i dam a, i nung a. I thil tih puan thui pawh lo ni la, chhangkang pawh lo ni la, thingpui dawr pawh lo dawng lo hawng la, eng hna pawh thawk rawh, khawvela dam i nih hrim hrim a i mamawh tur thu vawinia kan zir ho dawn a. Chuvang chuan vawinia i thu ngaihthlak hian rawngbawltu i nih pawhin I dam chhungin tuna level ah hian i awm lo ang. Vawinia kan zir tur hi i hriatthiam phawt chuan i nun chatuan i ding lam ang tih kha vawinia eng business i ni emaw, rawngbawltu i ni emaw vawinia hian chu chu hmasa in ngaithlatu zawng zawng te Isua hmingin ka sawm chauh a, Isua hmingin ka tiam bawk a chauh. I hriatthiam phawt chuan tih kha vawinia kan sawi duh a. Chuvangin vawinia kan zir tur chu enge kan tih chuan Pathian khawngaihna chi hrang hrang tih kha kan zir dawn a ni. Engmaw kan thupui tur kha Pathian khawngaihna chi hrang hrang. Chuvangin vawinia chung chu kan zir hmain Pathian khawngaihna chi hrang hrang tih kan zir hmain a thumal te kan hrilhfiah hmain vawinia kan rama Kristian te nunah Bible ina a sawi kan tlak chham avanga kan nih tur kan nih phak lohna tam tak zinga pakhat chu enge kan tih chuan teaching priest a ti ta a ni, teaching priest. Ka rawn chhiar dawn a Second Chronicle vawiin duh leh rei rawh se pawilo tuna ka record zawng zawng hi ka awm tawh lo hnuah rep chharah ka tel emaw mi thianghlim lawr ka awm hnuah pawn khawvel hi a lo la kal ni chuan chhuan zawng zawng te mamawh tur a nih avangin thu hi rush deuh maia kal ka tum lo a. A muang thei ang berin, a chipchiar thei ang berin ngaithlatuten mi panga chauh pawn lo ngaithla se an man chuan chung ho chuan an chhuan te tan hna nasa takin an thawk thei tih kha ka hria. Chuvang te chuan rang deuha mumal loa kal ai chuan muang tak, chipchiar tak a hrefiahtu tan chung a hrefiah te chuan an chhuan an hmawk dawn a ni tih kha ka hria. Chuvang te chuan vawinia pawh muang changin a lo rei deuh a nih pawhin rei deuh ni mai sela. A chhan chu vawinia ang thu hi kan sawi Dam chhungin kan sawi leh tawh lo pawh a ni thei. Chuvang te chuan ni khat zel kha pawimawh. Chuvangin vawiina ka sawi chu nachina ka sawi kha engmaw kan nih tur ang min nih tir lo theitu zinga tam taka pakhat ringtu nuna ringtute zing kan tlak chhan ber chu teaching priest a ni. A bik takin Mizote zingah leh Kawl ram zinga kan tlak chhama chu teaching priest chu chu Bible ah awm em kan ti mai thei. Mizo Bible ah chuan awm lo ve, Sap Bible ah te, Hebrai Bible ah te awm a. Chu taka chu ka rawn chhiar dawn a ni. Chronicle pahnihna bung 15 chang thum atangin chang ruk ka rawn chhiar ang. Chronicle pahnihna bung 15 chang thum atanga chang ruk. Israel mite chu rei tak Pathian tak nei lo leh zirtirtu leh puithiam nei lo leh dan nei lovin an lo awm a. Helai hian a sawi chu engmaw Israel mite chu rei tak rei tak eng nge an neih lo tih kha Pathian tak nei lo leh Mizo Bible ah chuan zirtirtu leh puithiam a ti a, hei taka hi zirtirtu leh puithiam ni lovin teaching priest a ni ta a, chu taka chu Efesi bunglia chang 12 vela kan chang riat chang 10 vela kan hmuh thenkhat chu zirtirah te thenkhat chu pastor ah te tih kha nakinah thlarau thil pek kan zir hunah kha kha teaching priest Kan ti dawn nge? Pastor leh teaching hi inkawp tlat a ni. Mahse vawiin kan sawi duh chu kha kha kan kal hrih lo phawt ang, eng pawh ni rawh se, teaching priest sermon hi kan ngaithla tam tur aw. Sermon chu Christian kan nih zat hi kan ngaithla tam a. Mahse vawiin hian teaching priest Israel mite khan engmaw tlak cham kha Pathian rei tak Pathian tak an nei lo. Chu mai pawh ni lovin teaching priest puithiam pastor zirtirtu an nei lo. A pathumnaah chuan dan an nei lo bawk. Chu chuan eng nge a an ram chhunga nghawng chang ah na ka rawn chhiar ang. Tin, chung lai chuan, chung lai chuan a tih chu engmaw, Pathian tak an nei lo a, zirtirtu puithiam an nei lo a, chu mai sermon tu puithiam a ni lo ni aw, preaching priest a ni lo, teaching priest. Teaching tih leh preaching an ang lo. Preaching chu Isua hi ring rawh, ring la i chhan dam ang che tih kha a ni. Mahse teaching chuan engvanga i ring tur nge ni, engvang nge tih kha detail in a chhan leh vang kha. Teaching chuan zirtir, preaching chuan thil kha a sawi mawm hluam ringawt, a chhan leh vang kha engmah firhfiah taka zirtirna a nei lo. Chu chu a nia, kan mamawh em? Preaching kha mamawh e, Isua zirtirna ah pawh Isua pawn a ti. Mahse Isua hian teaching a ngah. Eng pawh ni rawh se, keini hian sermon kan ngah lutuk a, teaching hi kan tlachham ta a ni. Mahse chu chuan eng nge A thlen tir a a enge Israel fate zingah khan a thlen tir kha a tih chuan changana khan engtin maw Chung lai chuan chung lai chuan enge Pathian tak an nei lo a, zirtirtu puithiam an nei lo a, dan an neih loh lai chuan a chhuak leh a lut lam te tan engtin nge tih kha ralmuanga awmna awm lo. Ringtu nun hi a ralmuang lo nih chu engvang maw engmah hi mumalin hriatfiahna kan nei lo. Pathian ring tawp tawh, Isua ring tawp rawh, engvanga ringtu nge kan nih, enge awmzia tih kha Engmah foundation pawh nei lovin thil kan ti tawp a, hriatfiahna mumal foundation inngahna kan nei lo reh reh a chhan chu engvang maw? Teaching priest kan nei lo, zirtirtu kan nei lo. Hei zirtirtu kan tih hi sikul kan nei a, sikulah hian kan zirtirtu hian a rawn preaching nge a rawn teaching, a rawn sermon duah em kan zirtirtu hian sermon duah rawn ti ta se kan kai ang em, kan pass ang em? Min zirtirtu professor te, teacher te chuan pawl nga atangin pawl rawk ni turin min zirtir. Preaching kha ka ngai pawimawh lo tihna lam a ni lo a, kan nei tam tawk, a tam tawk lutuk ka tih duhna. Chumi rualin kan neih tam tawk lo ve thung chu teaching a ni. Teaching chu enge kha min hlangkaitu pawl nga atanga pawl ruk, pawl ruk atanga pawl sarih min hlangkaitu. Chuvang chuan teacher kan tih zirtirtu chuan enge Min zirtir a, kan nihna hmasawn turin min tihtir. Khami ta kha thlarau lamah kan nei lo. Chuvang chuan vawinia he rawngbawlna pawh hi nge teaching a ni. A tam zawk chu. Chu chu enge awmzia kha hmasawn tur, rahbi thar rap tur a ni. I tih ngai, i tih reng khan kha result bak tuna mi dinhmun bak lo chu hlang lo che. Dinhmun thar i duh chuan engmaw thil thar Bible zirtirna dik, teaching, nang leh kei hian kan mamawh. Chumi hunah chiah dinhmun danglam dinhmun kan kai sang ang. Chuvang te chuan enge awm kha teaching priest Pathian tak nei lo, dan nei lo a awm vangin an lut leh chhuak khan thla muang lo reng reng engmah hi mumal takin inngahna foundation an nei lo. A chhan chu engmaw? Zirtirtu nei hek lo. Ram chhunga awm zawng zawng te tan mang anna nasa tak hlir a ni zawk. Kohhrana ram chhunga mang anna ringtu nghet lo thalai ten Kristian a rawn do dan leh ram dangah an chhuak a, Kristian a lo dik lo chumi chu a tia tunlai pawh Mizo khawvelah lar dan chi hrang hrang thalai te zingah a lar an lo ami Isua kha chumi chu a lo ni an ti ang chu tunge felfai taka thalai te zirtirtu nei nei awm Nei hek lo, Isua ring rawh tih ringawt kha kum hei zat Kristianna a lo nia kum za chuang a ni tawh a, enge a nih leh hei zat hi inkhawm kan nei tam a, a nih leh Bible hi dik takin zirtirna kan nei ang, Bible kan ngaina lo, Bible chang khat kan chhiar a, duh tawkin thu khawchang mawi tha leh kan tia kan preaching a, preaching awmzia chu enge awmzia ka nei chuan Jerusalem mawizia Jerusalem hi a mawi lutuk a ni, a it awm a ni, luh a it awm a ni tia. A luh dan min zirtirna awm lo kha kha preaching chu a ni. Jerusalem mawi zia, a chhunga awm te an ral muan zia, a chhunga awm a that zia kan sawi kan sawi a, engtia luh tur nge kan inzirtir chuang lo kha preaching chu a ni. Kan sermon tam tak chu a ni. A that zia chungtiang chuan chungtiang Christian kan nun chang a that chuan a mawi a ni. Chu chu kan ram a zau anga Pathian tih ropui nen kan tia kan amen a. A chung zawng zawng nih dan tur bul kha kan inzirtir leh chuang lo. A mawi zia, a that zia kha kan sermon a preaching in engtin nge chu chu kan nih dan tur tih kha detail a chipchiar a inzirtir leh kawng inkawhhmuh zirtirtu teaching priest kan neih loh vangin Kristian hi kum sangkhat pawh lo ni la hei bak chu kan ni miah lo ang. Inkhawm tam a ni lo, keini ringtute baka inkhawm tam hi khawvelah an tam miah lo ang. Mahse. Kan hmasawn chuang em? Hmasawn chuang miah lo. Engvang maw? Inkhawm tam kha ni lo, teaching kan nei lo. Zirtirna tha kan nei lo. Sikul kan kal a, Paul Lee, Paul Lee chuan zirtirtu min zirtir a, a hna chu nge kha Paul nga min hlangkai ngei ngei tura hrilh hriat kha a mawhphurhna a ni. Chu chiah chu thlarau pawh kan ni. Chuvang te chuan chung an neih loh vangin an lut leh chhuak an mang ang a, chu mai pawh ni lo ram chhung mi pawh an mang ang. Kohhran pawna mi pawh kan mang ang a, kohhran chhung mi pawh an ang a, engvang maw? Engmah foundation hi Pathian thuah kan nei lo. Ringtu nunah kan nei lo. Isua kan ring a, Sunday kan kam a, a dang zawng zawng chu ring lotu nena tha tur a ni. Chuti kan tih chuan Kristian nun a mawi ang tih vel bak lo kha chu engmah hi a zung hnar tak tak kan nei lo. Engvang maw? Bulbal taka mi zirtirtu, teaching priest kan nei lo. Awle kha kha ni ta, vawiin hi enge teaching priest ka ni? Ka rawn ti ange. Krista zarah vawiin hian ka phak ang tawk tawk a teaching priest. Sermon hi a tam lutuk ka rawn ti vak lo ang. Teaching hi a tam zawk a ni. Engvang maw? Kan mamawh ringtu ten. Chuvangin kawl pawhin ka thiam ang tawkin teaching priest. Sunday tin hi ka ti a. Mahse video pawn tih ka tum bawk. A chhan chu engvang maw? Kan mamawh tlat alawm. Awle, chu chu a ni ta a, chu vawiin kan thupui kha nachinah khan ka sawi tawh kha. Khawngaihna tam tak tih a nih kha. Pathian khawngaihna tam tak. Chuvangin Pathian thlarau thil hnathawh dan hi a vaiin ka ti lo a, a tlangpuia a vai zawng zawnga hip khawm hian chi thum bakin thlarau thianghlim hi topic lianin hnathawh a nei lo. Pakhatnaah chuan thlarau thianghlim hnathawh, pakhatnaah chuan enge kan tih chuan salvation chhandamna a ni a. Pakhatnaah chuan thlarau thianghlim hnathawh kha engmaw salvation chhandamna a ni. Chuvang te chuan chu Thlarau Thianghlim chuan Thlarau Thianghlim chu ringlo mite bulah a awm a, ringtute chhungah a awm a, ringlo mite bulah a awm a. Chuvang te chuan Lal Isuan nakinah chuan Thlarau Thianghlim chu in bulah a la awm ang a, nakinah in chhungah a awm ang a tia Johana khan. Chumi awmzia chu ringtu an nih hma zawng chu ringlotute bulah Thlarau Thianghlim kha a awm a, An sual a hriattir a Isua Krista an la rin lo vangin an rin veleh Isua Krista thlarau kan tih chu Thlarau Thianghlim chu an chhungah lo awm ta a ni. Eng pawh ni rawh se, Thlarau Thianghlimin engmaw hna kha chhandamna ah Thlarau Thianghlim hnathawh chi thum thuak thuak ka han zir phawt ang. A chhan chu mihring chanchin kan zirah khan thenkhat tam tak i rawn comment ka hmu a lawmawm a chhan chu kan ngaihtuah tihna a ni. Pakhatnaah chuan eng nge salvation? Chhandamna ah thlarau thil emaw thawh. Hei hi enge chhandam? Kan soul kha kha Bible in dik taka sawi a ni. Kan soul thlarau thianghlim in ringlo mite bulah a awm a, ringtute chhungah a awm a, ringlotute bulah a awm a, misual a nih a hriat tir a. Chutah tak chuan tumah in thlarau thianghlim tel lovin Isua hi Lalpa an tih theih lo vangin thawnkhat Korin bung 12 chang sarih ah chuvang te chuan Isua chanchin hi hrilh mah la ring lo tu chu a hre fiah lo, a hre thiam tak tak lo. Mahse chu taka chu rawngbawltu te hi thlarau thianghlim nena khat a, thlarau thianghlim power nena rawngbâwl kan tulna chu ring lo tu bulah khan thlarau thianghlim kha a awm a, a thil tuma chu Isua Krista rin tlat lo vangin sual nih kha hriattir kha a tum a ni. Sual nih a hriattir a ni. Thlarau Thianghlim a bula awm kan tih khan mihring hmang pawn a hriattir thei, chi hrang hrang hmangin amah pawh hriattir thei, eng pawh ni rawh se. A chhan chu engvang maw? Chhandam a ni lo a, Gospel chanchin tha hi a hrefiah thak dak lo. Chuvang tak chuan chu veleh chuan Thlarau Thianghlim power chuan rawngbawltu ka nih chuan Thlarau Thianghlim power, Thlarau Thianghlim power leh presence ang lo. Thlarau Thianghlim power chuan emotion a thawk. Chuvang te chuan Thlarau Thianghlim power nasa tak mena nena crusade ka nei emaw, camping ka nei emaw, ringlo mite an lo kal khawm a kha. Chu veleh chuan keimah huham kan tih chu keimah ken Thlarau Thianghlim huham keimah zar thawk khan an emotion, an will zawng zawng kha a va hmin a. Chuvang te chuan thenkhat chu mittui nen an awm kha engvang maw? Thlarau Thianghlim power khan an emotion kha hmin a. Chu veleh chuan Will thutlukna an siam ta chiah kha chanchin tha kha an hrethiam hrih lo. Mahse, Thlarau Thianghlim thil tih theihna rawngbawltuina a ken tel leh chi hrang hrang tawngtai miten an tawngtai avanga ringlotu bula Thlarau Thianghlim awm khan a emotion a bina a changin a tap anga an tap vek ang ka tih ngai lo. Kei chu ka rawngbawlna ah then an tap thin. Ringlo mi Buddhist dik tak chu an tap a, chu veleh chuan chu chuan an thinlung kan ti dawn nge an will an duhthlanna kha a va hmin ta a, chu veleh chuan hrethiam mang lo a kha chung tih anga lungchhiatna nen a va hmin tak avangin Thlarau Thianghlimin thutlukna an siam ta a, chu veleh chuan Isua an ring ta a. Zawi zawiin chanchin tha kha an rin chiah khan thutlukna an siam chiah a, Isua hi ka tan a thi a, ka ni thum ni a tho a ni tih an rin chiah khan za a za hrethiam lo mahse chu chuan Thlarau Thianghlim kawngka a hawn ta a, an rilru thim chu a lo eng ta a, Thlarau Thianghlimin an thlarauah a luhchilh ta a, tun hma aiin zawi zawiin hrilhfiahtu thlarau an awm tak avangin an hrefiah ta. Lehzual a ni. Umm. Ka kha thlarau thianghlim a thawh ni sela. Chuvang te chuan engmaw Saul a chhan dam a ni. Thlarau thianghlim a thawh. Chuvang te chuan thawnkhat Petera bung khat chang kua, thawnkhat Petera bung khat chang kua, inrinna tawpna in Saul te chhan damna chu hmu tawhin, inrinna tawpna in Saul te chhan damna chu Saul hi ni chhandam in awm a ni. Old King James a nih kha ka rawn chhiar kha. Chuvangin thlarau chhandamna a ni ta a. Chhandamna ah chuan mi in chhandamna a chan chiah khan enge a chan kan tih chuan pakhatna ah chuan enge chan kan tih chuan sual ngaihdamna thil pek, sual ngaihdamna thil pek ngaihdam a ni. Ngaihdamna chang. Pahnihna a nge felna thil pek Pathian mizia felna Ngaihdamna thil pek a chang, Mi in chhandam a ni chiah, ngaihdamna thil pek a chang. A sual ngaihdam a nih avangin Isua Krista thihna leh thisen avangin Pathian hnen atanga felna kha a mizia lo ni ta chiah, felna thil pek a dawng leh nghal. Chumi hnuah chuan eng nge chan kan tih chuan chatuan nunna, chatuan nunna thil pek. A sual ngaihdam a nih tlat avangin Pathian nen atangin felna thil pek kha dawng thei chauh. Felna thil pek a dawn avangin chhandam chatuan nunna a chang ta a ni. Hei hi ring lo mite hnena Thlarau Thianghlim ina soul chhandam a tura a hnathawhna pakhatna a ni. Kha kha vawinia kan thil zir tur chu chu a ni ta a. Chuvang tak chuan ring lotu in a rinna Pathian thu a hria a, a hre fiah lo, a hriat kha ngai. Mahse chu a hriat chu a hre fiah tihna a ni lo, a bengin a hria. Chu beng a hriat chuan amah ah zawi zawiin rinna a siam thei, hrethiam vek lo mahse. Chu ta chu thlarau thilim power khan a a emotion a khawih a, a influence a, chu emotion influence chuan duhthlana thutlukna a siam tir a, chu veleh chhandam a lo ni ta. Chu veleh chuan hemi pathum hi Ringlotu khan a rinni chiahin a chang ta nghal a ni. Thlarau Thianghlim a chang tih vel kha chu vawiinah sawi ngai lo aw kha kha chu. Thlarau thil pek a chang tih vel pawh kha vawiinah ser ngai lo. A telah dah vek tur mahse hei hi kan hriat fiahna tur. Chutah tak chuan a tih tur zawng chu nge rinna hmanna lo pawm tawp a kha a ni Calvary Cross chanchin tha kha. Chu veleh chuan. Chumi ringtu chu a pahnihnaah chuan enge ringtu lo ni ta a he mi kha? Enge atana chhandam a nih tawh hnua pawimawh ber kan tih chuan transformation tih danglamna kha a ni. He transformation hi nge kan tih chuan rilru mi a pian thar tawh hnua a pawimawh ber chu ringtu chu rilru tih danglam kha a ni. He rilru tih danglam hi enge kan tih chuan ringtu kan nih hma a information dik lo tam tak kan neih zawng zawng a kha edit that vek a kha a na a ni, a awl lo kha kha. Chuvangin ringtu, ring lotu ringtu a siam aiin ringtu transformation hi har a chhan chu engvang maw? Ngaihdan leh hmuhdan kha tampui a lo nei a, ringtu nih hma khan chung zawng zawng chu han edit that tur khan a awl lo. Chumi edit tur chuan eng nge ngai kha kan tih chuan Thlarau Thianghlim leh mahni inkar a ni. Chhandamna turah hi chuan kan tih viau kha a tam lem lo, lo rin tawp a kha a ni. Thlarau Thianghlimin kan thinlung leh kan thinlung a ti leh kan duhthlanna te kan emotion te a influence a, a hmin atang khan chu chu mi in a hnawl thei. Ka kha Felix a pawn a hnawl. Mi in chanchin tha hei hria a hnawl thei. A thin a emotion a hmin anga a hnawl thei bawk. Ka kha anmahni duhthlanna a ni. Tuman kan force thei lo. Hrilh erawh chu kan mawhphurhna. Chu chu thlarau thianghlim in an thinlungah an thinlung ka ti leh thin. An emotion ah an will ah hna va thawk thei. Chuvangin Philippi ah chuan ti tur leh duh tura an an thawktu chu Pathian a ni ti. Ang pawh ni rawh se khalam kha dah thang. Transformation, Chu transformation chu ringtu leh thlarau inthianghlim inkara Pathian thu kal tlanga hnathawh tur a ni, a awl lo. A chhan chu engvang maw? Wrong information, rin dan dik loh kan lo neih kha addict that vek a ni, Pathian thu kal tlangin. Chu chu a ni ta a, chuvang tak chuan mi in hemi hemi tur chuan transformation ni tur chuan Thlarau thianghlim kaihhruaina hnuaia a awm atangin, a awm leh awm lo atangin nun danglam a neih tur leh neih tur loh a hriat theih. He pa hi Thlarau thianghlim kaihhruaina atangin Pathian thu zirtirna dik nen kaihhruai nuama a awm chuan rei loah a rilru tih danglam an awm ang a, a nun thlak thlengin a awm dawn tih kha hmuh theih a. Chung tiang a nih loh chuan a nun hi a thlak thleng miah dawn lo tih kha a sawi thei bawk. Chhandam a nawrh chu a ni ang. Chuvangin transformation kan tih chu mahni leh thlarau thianghlim inkara Bible Pathian thu zirtirna dik hmanga hnathawhna a ni. Mahni leh Pathian thlarau thianghlim inkar a ni. A pathumna ah chuan enge kan tih chuan empowerment. Empowerment. Thlarau Thianghlim thil tih theihna a thuam kha a ni. Aw, kha kha hemi hi a tlangpui a chip chiar zawng zawng lak khawm a, pathum a then khan phei khan a khawm vek a ni Thlarau Thianghlim hnathawh. Chu chu a ni ta a, chu chumi karah chuan buaina kan zir tur chu engmaw kan tih chuan Vawiina kan zir tur chu Pathian khawngaihna chi tam tak tih kha vawiina kan zir tur chu a ni. Hemi hre reng khan kan kal dawn a nia. Chumi tan chuan thawnkhat Petera bungli chang sawm, thawnkhat Petera bungli chang sawm, mitinin thil pek an dawn ang zelin, aw engtin maw tih kha, mitinin thil pek an dawn ang zelin, Pathian khawngaihna chi hrang hrang enkawltu tha te angin, engtin maw tih kha Pathian khawngaihna chi hrang hrang a ti. Mizo Bible tuna kan Bible hmanah hian engtin nge sawi ka hre lo a, Old King James a nek tun hi ka rawn chhiar, keimah leh alin. Manifold, the manifold grace of God a ti. Pathian khawngaihna chi hrang hrang enkawltu tha angin chung chuan rawng inbawlsak tawn theuh rawh u. Mitinin thil pek kan dawng theuh. Ringtu i nih chuan, i piang thar a nih chuan hei hi chu loh theih lo a ni a, Thlarau Thianghlim chu ngai lo ka tih kha. Thlarau Thianghlim thil pek a tlem ber pakhat i dawng. Ringtu i nih phawt chuan Pathian khawngaihna chi hrang hrang a awm a, chung chuan rawng inbawl sak tawn rawh u a ti ta. Tah khan kan duh tawk leh phawt ang. Pathian khawngaihna chi hrang hrang Bible a awm. Thawnkhat Petera bungli chang sawm. Bible chang pakhat ka rawn chhiar leh ang. Thawnkhat Petera bunga chang sawm tho. Tin, khawngaihna zawng zawng Pathian kha, khawngaihna kha pakhat chauh a ni lo nia, khawngaihna chi hrang hrang a tia, khawngaihna zawng zawng a tia, chi hrang hrang fawp khawm kha a sawina a ni. A chatuan ropuina chang tura Krista Isua avanga kotu ngei chu che u chuan reilo te in tuar hnuah a siam tha famkim ang che u. Khawngaihna chi hrang hrang kha nang leh keiin kan dawn chuan, chu khawngaihna chi hrang hrang kan dawn chuan nang leh kei kha min siam tha dawn elo, min siam a famkimin min siam tha dawn tihna a ni. Famkim takin khawngaihna chi hrang hrang ka dawn khan min siam tha famkim ang. Eng eng nge eng tan nge min siam tha famkim ang a ti nghet ang che u. Pathian khawngaihna pakhat chauh i dawn khan min ti nghet dawn lo a nia. Chi hrang hrang a awm a, khami chi hrang hrang a vai a nang leh keiin kan dawn theih chuan chu Pathian khawngaihna chuan nang leh kei hi min ti nghet ang pakhatna, a pahnihna ah chuan enge a ti chak ang cho, min ti chak ang a pathumna ah chuan engtin nge tih kha a din ngheh tir bawk ang cho. Thil chi li in a sawi, pakhatna chu enge min siam tha famkim ang, a pahnihna ah chuan enge min ti nghet ang, a pathumna ah chuan enge min ti chak ang, A palina ah chuan enge a din ngheh tir bawk ang chau. Hemi pali hi khawngaihna pakhat chauh kha ni lo, khawngaihna zawng chi hrang hrang a awm a, a chi hrang hrang a vai a kan neih theih chuan khami chili kha kha khawngaihna Pathian khawngaihna khan nang leh kei hi min siam dawn tiin Bible chuan min zirtir ta a ni. Anih chuan khawngaihna kan tih chu nge pawimawh ta? Khawngaihna kan tih chu nge? Thawhnih Korin Thawhnih Korin bungkua changriat Thawhnih Korin bungkua changriat Tin, Pathian chuan khawngaihna zawng zawng chu nangmahni lamah ti tamin a vur thei a ni. Kha khawngaihna zawng zawng kha kan dawng thei em? Bible chuan a dawng in dawng thei ti. Pathian chuan khawngaihna zawng zawng chu nangmahni lamah a ti tamin a ti tamin a ti pungin a vur thei cheu a ni. Ani chu nang leh kei hian khawngaihna zawng zawng kha kan chang thei. Pakhatna, nangni englai pawha thil zawng zawngah tam tak, tam tawk zet nei reng chungin hnatha tinreng lamah in ngah theih ang tiin thil tam tak, Pathian tan, Kohhran tan, khawvel tan, hnam tan, mipui tan, veng tan, society tan, community tan, rethei tan, mihausa tan, thil zawng zawng That taka ka thawh thei turin, thil zawng zawng tam tawk ka neih thei turin Pathian chuan chu khawngaihna chuan mi zawng zawng a vur thei cheu a ni ti. Chuvangin khawngaihna kha zavain a dawn thei nih chu khawngaihna chi hrang hrang tam tak a awm. A vai kan dawn khan chili in ringtu min siam chu ka khawngaihna zawng zawng ka ka dawn phawt chuan chu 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 khawngaihna zawng zawng chu Bible chuan dawn theih a ti. Chu ka dawn phawt chuan Mi tam tak pui thei turin kei kha kawng tinrengah tla cham lovin ka awm dawn. E chhan chu engvang maw? Kawng tinrenga tla cham loa hiptu thawktu khawngaihna chikima kha ka neih tlat avangin aw kan hrethiam in a rinawm. Thawnhnih Korin Bungria changkua Thawnhnih Korin Bungria changkua Chuvangin nangni chu thil zawng zawnga in ngah angin engtin nge tih kha thil zawng zawnga ti chi hrang hrangah nang leh kei kan ngah angin engvang maw khawngaihna kha kan dawng tlat khawngaihna zawng zawng kha kan dawng tlat rinna te tawngka te hriatna te teimakna zawng zawngah te keimahni lama inhmangaihna te nangni chuan he khawngaihna pawh hi in ngah thei a ni tih hmu tawhin Awmzia chu tawngkam thiamna khawngaihna awm, thian siam theihna khawngaihna awm, sum leh pai zawn theihna khawngaihna awm, tihdam theihna khawngaihna awm, mipui hip khawm theihna khawngaihna awm, business hlawhtlin theihna khawngaihna awm. Khang zawng zawng kha nang leh keiin Pathian khawngaihna kha kan neih chuan a tihna a ni. A hmuh theih, a neih theih ti bawk. Chung tiangin neih chuan engkimah in ta cham lovang. Thil tam tak hna thain thawk thei ang a ti. Anih chuan chu chu a ni ta a. Anih chuan khawngaihna kan tih chu nge? Vawiin mi tam takin khawngaihna kan tih ve leh a dep zawk ngaihdam tur ringawtah khan kan ngai ta a ni. Khawngaihna kan tih tawh reng reng chuan nem duai engkim reng reng kha palzam angah kan ngai a. Anih chuan khawngaihna kan tih hi kan en kan zir chian nawn leh ngai tihna a ni. Khami chauhah khawngaihna kha kha zawng zawng kha a ni emaw tia ngaihdan i neih nih chuan khawngaihna tih tawngkam kha zir chiang leh rawh. Chuvang te chuan tawng bul kan tih hi Bible kan zir a nih chuan tawng bul kan hriat a ngai. Mizo thanthu kan chhei dawn nih chuan tawng bul engmah ngai lo Mizo tawng khan a deih lutuk kha bak a tha awm lo khawvelah. Mahse Bible kan zir dawn a, Bible hi A tawng nei hausa ber Greek leh Hebrai tangin an lak a nih avangin kan Mizo tawng hian, kan Kawl tawng hian a daih lo tih hi vawiin hian kan pawm ngam a ngai. Chumi atang chauh chuan tawng bul Bible thuruk hre tur tak tak chuan kan zir a ngai tih kha vawiin hian thirtu ten hria ila. Thlarau a fiah tih mai mai kha chu engmah awih suh. Eng thlarau nge? Eng thlarau tang nge fiah? Ramhuai thlarau nge a awm teuh thlarau kha? Chuvang thlarau khawvel tih pawh kan zir tawh. Chuvang tak chuan ka sawi duh point chu khawngaihna kan tih kha eng nge? Khawngaihna kan tih kha Greek tawngah chuan charis an ti. Ka ziak kher dawn. Charis khawngaihna kan tih hi khawngaihna grace a ni hi. Charis a ni ta, grace a ni ta a. Thlarau thil pek kan tih hi kan hre ngai em? Thlarau thil pek, gift kan tih hi thlarau thil pek a hi. Hemi thawhlawm thil pek ni lovin thlarau thil pek kan tih gift a hi Greek tawngin an ti an ti charisma an ti. Charisma hei hi gift a ni give G I F T give tihdamna thil pek kan tih te tawng hriat loh thil pek kan tih te thil mak tih theih thil pek kan tih give a kha charisma a ni khawi atanga lo kal nge charis atanga lo kal a ni. A awmzia chu charis khawngaihna kan tih hi ngaihdam ngaihdam tih ni ringawt kha a awmzia zawng zawng a ni lo. A awmzia chu charis tih awmzia chu supernatural power tihna a ni. Supernatural empowerment tihna a ni. Supernatural empowerment thil tih theihna min tichaktu tihna a ni. Supernatural empowerment tih kha grace tihna a ni chu. Chung awmzia chu Pathian khawihna chi hrang hrang a awm tih awmzia chu Pathian thil mak tih theihna empower min tichaktu chi hrang hrang a awm tihna a nih chu. Chung chu a neih vek theih tih Bible in i neih vek chuan kawng engkimah tlak chham i nei lawng i tawk fo kha duh ai tam i nei zel ang a ti. Chung tih i tih hunah mi tan, ram tan, kohhran tan, hnam tan, rethei tan, hausa tan, mi zawng zawng tan tam tawk hi i tel thei ang a ti. Chu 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 eng hunah maw khawngaihna kan neih hunah khawngaihna kha a sual tih sual phal zauna ringawtah khan ngai suh. Vawinia hian sual zawng zawng kan hneh thei loh mihring taksa ina kan hneh thei loh min hneh thei thei tir tura Supernatural empowerment, thil tih theihna thuam tharna, tih chak tharna min petu chu khawngaihna a ni. Chu khawngaihna chuan sual min hneh tir, chu khawngaihna chuan kan tih theih loh min tih tir, chu khawngaihna chuan dam lo tih dam theihna min pe, chu khawngaihna chuan tawng thiam lo tawng theihna min pe, chu khawngaihna chuan sum leh pa zawn theih loh theihna min pe a kha, kha kha ni vawinia kan zir grace chu. A sual phal zau ringawt lam kha kan hriat a nih chuan zir tha leh rawh. Khawngaihna tih tawngkam a kha. Chu chu a ni ta a, chuvang tak chuan khawngaihna kan tih hi chi hrang tam tak a awm tih kha Bible in a sawi ta a. Pu John Wesley phei chuan khawngaihna chhawng sarih a ti a. Helaia khawngaihna ring lo tu bul a Thlarau Thianghlim in hna thawk a, a hmina a rim vel kan tih kha John Wesley chuan Prevenient Grace, khawngaihna hmahruai a tia ring lo mite chhunga thawk a ringtu an nih theih tur a chhan chu anmahni in an ring thei lo. Chuvang te chuan Pathian khawngaihna hmahruai an mamawh. Chu chuan an an will, an emotion kha a chhum hmin a, an will kha a chhum hmin a, thutlukna an siam chauhin Chu chuan an rilruah Thlarau Thianghlimin hriatfiahna pe thei chau. Chuvang te chuan John Wesley-a phei chuan Prevenient Grace a ti hial a ni. Eng pawh erawh se, Vawiin Pu John Wesley kha kan sawi tum a ni lo va, kan sawi tum chu khawngaihna hi chi tam tak a awm a, Bible-in zau a awm a ti lo, sawm a awm a ti lo, panga a awm pawh a ti lo, tam tak a ti tawp. Chuvang te chuan chung zawng zawng chu Vawiin-ah hian pahnihin kan zir dawn ta a ni. Pahnihin kan zir dawn khawngaihna. Pakhatna chuan enge kan tih chuan khawngaihna pakhatna chuan saving grace a ni. Ka lo au ring deuh a nih chuan min lo hrethiam ula a chhan chu keimahni a thawktu awm thin hian au ring reng reng pawh a theih lo a. Keimahni a phur chang thlarau thilimna thawh power ang kha a ni. Power chuan emotion a ti. The presence Pathian awmpuina the presence of Holy Spirit chuan min ti silent a, mahse enge a thlen ve thung kha keimahni ah min ti nghet. Pathian thlarau thilin power erawh chuan mihring min ti active a, min ti phur a, kha kha a power a ni. Chu taka chu rawngbawlna ah pawimawh ringlo mite zingah te kha kha the presence of Holy Spirit leh the power of Holy Spirit kha kan then hriam theu ngai. A chang chuan the power of Holy Spirit a rawn thawh khan kan tum aiin Teaching mah ni sela kan lo au palh thei kha kha min hriatthiam ka beisei. Thei ang tawpin rawn sum kan tum tho ang. Ok, Thlarau Thianghlim a thaw reh reh chu control thei a ni. Control theih lo a nih chuan Thlarau Thianghlim a thaw a ni lo. Kei pawh kha kan control lo a ni lo, a chang chuan in control tur kha ka lo theihnghilh thin. Kha kha pakhatna chuan engmaw saving grace, saving grace a ni ta. Hei hi mi zawng zawng tan a ni, ringtu tan chauh a ni lo. Ring lo mite tan a ni. Ti deuh bik ang aw. Ring lo mite tan a ni lehzual tiang. Mi zawng zawng tan ni saving grace kha tunah kan sawi tawh nachinah khan prevenient grace John Wesley chuan a ti e ka tih kha. Kha kha ni ta a, he saving grace hi ring lo mite hnenah pekin a awm ta a. Chuvang tak chuan tumahin he saving grace chhandamna atana khawngaihna tel lovin tumahin Isua hi Lalpa an ti thei lo. An rilru kha he khawvel Pathian hian a block vek. Thawn hnih Korin bungli chang liah khan a sawi. Chuvang te chuan eng ang khawpin tawngkam thiamin, eng ang khawpin tawngkam mawi chhep mah la, eng ang khawpin Pathian thu mawi leh tha leh ngaihnawmin sawi mah la, chu chuan an thinlung engah mah a sawi nghing pha lo. Chuvang chuan alawm thlarau thianin power kan mamawh kan hrethiam em? Sawi thiam kha ni lo, a tawng a Mizo tawng a dik lutuk, a tha lutuk, mahse khami thatna ringawt khan tumah hmin lo. Khami khan that loh tur ka tihna ni lo. Chuvang te chuan eng ang khawpin tawngkam thiam mah la, eng ang khawpin Pathian chu sawi mawi leh tawngkam chheh mawi thiam mah la, Tumah he saving grace tel loin tumah chhandam an ni dawn lo. A chhan chu tharum a beih chi ni lo, tawngkam thiam a beih chi ni lo, kan buan te hi tisa leh thisen ami a ni lo. Van hmun a awm thlarau sual ten ring lo mite rilru a ti thim vek, tumah in i thusawi khan hrethiam thei lo. I sawi kha an hre vek, chaw i ei tawh em? Chaw, aw chaw chu chaw, ei aw ei tawh em? Aw an hre vek, mahse enge chumi chuan a sawi tum kha a meaning an hre thei lo. Isua i tan a thi tih kha an hre lo a ni lo, an hria. Khawvela mihring zat ve deuh thaw hian Isua hi an hria lo. Mahse engvang an rin chuan lo, hrethiam hek lo. An hriat lo vang a ni lo, an hria a an hrethiam lo. Hei baka khawvela Isua chanchin tha puan darhna hi a awm lo. Muslim za a sawmriat hian an ring Isua hi. Mahse an rin avang khan chhandam an ni tihna a nem ni lo. Engvang maw? Hrethiam hek lo. An beng hriat a Isua chu Israel te Pathian Calvary Cross ah a thi tih mai mai khan tuma chhan dam lo. Khami hriatna khan anmahni ah Thlarau Thianghlim an chhungah a ko lut pha lo. Chu hriatna mai mai chuan tumah a hmin lo. Saving grace a tel loh chuan. Chuvang te chuan rawngbawltu te kha saving grace hnathawk thei tura mite hmina Thlarau Thianghlim hnathawh nasa taka keng tur chuan rawngbawltu te kha kan pawimawh tel ve. Chuvang chuan a nia, chuvang chuan a nia, Petera kha en tawh u, Pentecost nia khan Thlarau Thianghlim kha pek ni chauh ala ni. Petera khan Thlarau Thianghlim kha Thlarau Thianghlim pek ni ah khan thu hrilh a. A pek ni la la khan mi sang thu an piang thar engvang maw? Saving grace. Petera chanchin tha hril kha ngaihtuah teh. In sual te sim ru tih kha chu chuan ngaihthlak nuam miah lo ni. Saving grace a tel hi chuan maw tawngkam thiam a ni lo, tawngkam mawi a ni lo, tawngkam mite ngaihnawm zawng a sawi a ni lo. Saving grace chu Pathian hnathawh a ni. Nachina kan sawi lo kha. Grace chu engmaw kan tih kha? Grace chu supernatural empowerment, mihring tih theih piah lama mak tak mai Pathian tih chakna tihna a ni. Chumi khawngaihna a tel chuan mi in i thusawi kha engmah lo angah pawh ngai mah la, mi in khi khi a tawk. Testimony pakhat ka rawn sawi ang a. Kei hi Malaysia ah pastor tling lo tak chunga thawk ve ka ni. Tun vawiini thlengin ka thawk a, vawiini chu hnam chi hrang hrang inkarah ka thawh vangin call service in kan hmang a. Mizo service hi a hmanna ah 20 12 atangin ka thawk tan a. Mizo tlangval thalai Mizoram atangin Kawlram atangin veng tin khaw tin atanga nu leh pa te mang an tam tak rawn thlinthlak na a ni. Pastor quarter bulah khian Iraq Arab pa ka awm. Chutah chuan Pathian thu hi va hril va hril thin kha ni. Zurui mu ho kha thalai rual enga thua rual thlar mi 20 30 rual tah khan zurin an mu thin. Chutah chuan zanah an an zan dar hnih dar khat vel a lo haw thin tah khan awm thin an nia. Chanchin tha ka va hrilh dawn tih an hriat avang khan a rawn haw tlai. A sa chu ngaihthlak an chak lo. Chu veleh chuan kei pawn ka fin ka chhuah ta a. Zanah ka kal duh ta lo, zingah ka kal ve thung. Zing dar nga velah dar nga leh chanve velah an intur thingpui an intur chhang kan keng a, an muhil lai kan va kai tho a, chhang nen, an intur thingpui nen, a hminga pastor tling lo tak te mah ni ila, ka lo nih ve teng teng na nen, min hmaizahin zurui phang tawh nen khan engmah phun ang ngam lo chuan mu phang lam chuan tho phang nen chuan an thu a leiah hian. Chutah chuan chanchin tha hi ka va hril. Ka thiam vang a ni lo, ka sawi hi a nun vang pawh a ni lo. Mahse, piang thar an awm tho. Zu leh sa sim hmak an awm tho. Vawiin hian Pathian khawngaihna zarah he Malaysia atanga Australia kal ta te a ngaithlatute zingah in lo awm a nih pawn inchhuanna pakhat mah ka nei lo. He saving grace ka chhuan duhna chauh a ni. Australia ah thleng an awm, America ah thleng an awm nual bawk. Vawiin hian he saving grace hi awm lo se an thleng miah lo ang. Thenkhat chu chhungkua an la chhia ang, nupa an la chhia ang. Engvang nge he saving grace hian ka thusawi kha a nun vang pawh ni lo a, a ka thiam vang pawh ni lo a, engmah vang a ni lo. He saving grace khan ka thusawi ang kha eng ang pawh lo ni sela, anmahniah va hminin zu in lai mekin zu an sim ta a, kawng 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 sira riak thinin kawng sira riah duhna an nei tawh lo. Chu chuan phone a neih tir a, UN contact theihin awm a, chu chuan ram thumna a thawn chauh a ni. Kan sawi duh point bera chu Saving grace kha a ni. Kan hnung lawkah pawh Buddhist kawl dik tak Buddhist mi kawl tawng hi thiam tak ka ni lo. Tawng hi la chak lo mi ka nia. Mahse ka tawng kha thiam tak nih hi ka duh. Mahse thiam tak nih vang chauhin mi hi chhandam an ni lo tih hi za za ka suar. Mahse chutia ka tih rualin tawng thiam zawng zawng hi ka duh lo tihna ni miah lo. Ka sawi duh pawh hi chu saving grace kan chhuan ka chhuanna zawk a ni. Chutah chuan kei tawng thiam tak ni lo mah ila Calvary cross hnathawh erawh chu ka lo sawi thiam ve a. Chu chuan kawl nu thalai nu te kha mittui nen hei kan biakin ah tun ka tihna hi kan biakin kan service nimin ah Sunday te kan khawmna a ni. A hmaah hian pulpit hmaah khian mittui ta zawih zawih in E chhan chu engvang maw? He saving grace khan hna a thawk a, chu chuan thlarau thianghlim chu ring lo mite bulah a awm a, chu chuan a emotion a min a, a mittui nen Isua Krista kha thutlukna a will duhthlanna zalen kha va min a, chu chuan Isua Krista kha lal leh chhandamtu kan tih ang chu a thihna ka thi a, phumin ka awm a, ni thum nia ka tho leh tih kha ka in sawiin thinlung nen a rim tha. Ka sawi duh pawh hi chu saving grace a ni. Chumi avangin tawngkam thiam loh tur ka tihna a ni lo. Tawngkam thiam chauh avanga rawngbâwl thei ka ni tih kha indah suh. Saving grace hi pawimawh ber zawk. Thiam emaw thiam lo emaw Pathian Thlarau Thianghlim saving grace tel loh chuan tumah chhandam kan ni thei lo. Chu chu Petera pawn a hrawi a sawi a puan kha mi sang thum an pian thar kha saving grace a tel vang a ni. Thil mak miracle a thlen leh hnu khan mi sang thum pian tharna atangin thil mak miracle chuan mi sang nga pian thar tir hi chu danglamna a ni. Miracle tel chanchin tha leh miracle tel lo chanchin tha tlem a danglam deuhna chu miracle hma pawhin Thlarau Thianghlim an dawn ni Pentecost nia thusawi nung lo tak kan ti dawn nge thusawi mam lo tak kan ti ang chu sawi mah sela saving grace in hna thawh thar vai mi sang thuam piang thar thil mak miracle an ti tawh hnua ke in kal rawh pek tur che ka nei lo mahse Nazareth Isua min ke in kal rawh temple biak in hma a a tih tawh hnuah chuan chu miracle avang chuan mi sang an pian thar phah awle kha kha saving grace a ni a i tawngkam thiamna vang te leh mi i hman thei lawm tih avanga he saving grace tel lova mi i hmin thei tura in ngai reh reh suh i thusawi kha ring lo mi tan engmah a ni lo an hrethiam lo. Bilik rama kha Bilik rama rawngbawlna ah thil mak a thleng ngaiin hmuh em? A video en ro Bilik Bilik rama rawngbawlna khawvela evangelist ropui ber te ti ila kan tisual lo mai thei a, kan tisual pawh a ni thei a, engpawh ni rawh se ama hun lai han thlir ta ila ama hun lai chuan ropui ber a ngaih thei a ni. Thil mak miracle a crusade na pakhat mah in hmu ngai lovang. A thleng lo chu ka ti lo, hmuh tur a awm lo ka tihna a nia. Mahse chumi chung si chuan engvangin mi tam tak an piang thar? Saving grace avang alawm. Rehut Bungkia Rehut Bungkia chuan a rawngbawlna Africa ramah rawn a bawl a, keimah ngeiin a aw ka ngaihthlak. Ka hriat sual a nih ka ring lo. Mi nuaih za sarih. Mi nuaih za sarih hi ka rawngbâwl tawhna a thih dawna sawi a ni interview na. Mi nuaih za sarih hi an ming list nen ka nei thlap a ti a rawngbâwlna piang thar zawng zawng. Ropui rep riap te ru maw mi nuaih za sarih. Mizo Mizo te hi Mizoramah hian mi nuaih sawm awm vel a ngaih kan ni a, Kawlramah hian mi nuaih ruk vel kan awm angem? Kan vaiin mi nuaih sawmhnih a dang awm. Chin mi zawng zawng te nen hian Kawlram leh India nuai 20 velah dah ta ila. Mahse, Rehet Bawngkia rawngbawlnaah hming list nen mi nuai 700 piangthar a rawngbawlnaah hming list nen nei thlap a ni chu miracle tel. Engpawh erawh se ka sawi tum chu miracle leh kal lo kha ni lovin saving grace kha a ni. Awle, a pahnihnaah chuan eng nge kan tih chuan enabling grace tichaktu khawngaihna kan tih ang chu. Tichaktu khawngaihna tichak hi chu ringtu tan chauh a ni. Kha kha vawiin kan sawi tum chu a nia. Chuvang thil reng reng kha chu a bul atang ka tih ka duh ka tih kha. Helai atang hian tan theih reng chu a ni. Mahse khati nel nual kha dam chhung daih tur pawh a ni lo a tun hi chatuan daih tur ti mai ang aw. Chhuan te la awm a, youtube te la awm a, facebook te la awm chuan a awm chhung zawng kan chhuan ten a an thlir a pawh a an chhuan te nghawng thei tur thu kha ka theih ang tawk a tha, ka theih ang tawk a inbuatsaih nen ti thin ka nih avangin tih nel nual hi ka duh lo. View tam chu ka duh mahse tih nel nual a view tam tak neih ai chuan a chhan chu Pathian hmaah ka rawng ka bawl, Pathian min teh tu tur a ni tih kha a ni. Chuvangin a sawi avanga view an awm tlem kha ka ring chuang lo. Saving grace a awm chuan thlirtu tam takin awm tho ang. Enabling grace a awm chuan mi tam tak a ti chak tho ang. Awle, ka kha a ni ta a. Chuvangin the enabling grace a ni ta, hei ringtu tan chauh a ni. Grace kan tih kha engmaw? Supernatural empowerment kan tih kha. Pathian thil tih theihna, tih chakna kan tih dawn nge ni? Kha kha a ni a. Chu chu ringtu tan chauh a ni. Kha kha vawinia kan focus tur chu a ni lehzual ta a. Chu chu thawnhnih kawrin, thawnhnih kawrin bung 12 changriat changkua ka rawn chhiar ang. Thawnhnih kawrin bung 12 changriat changkua. He thil avangin vawithum Lalpa chu ka ngen ta a. Chu chu keimah atanga a chhuah nan tiin tirhkoh pawl tawngtaina kan hre theuh. Tin, ani chuan ka hnenah ka khawngaihna hi nangmah tan a tawk, a daih tawk e. Khawngaihna kan tih kha nge kha? Khawngaihna kan tih kha nge kha? Ngaidam ni mai mai teh se, ka ngaidam chu tih kha mi? Ni lo. Power a ni kan tih kha, thil tih theihna a ni kan tih kha. Tirhkoh pawla taksa chunga natna kha la kiang turin Pathian hian a dil a. Pathian tinge ti kha i hnena ka pek power kha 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 daih tawk a awm ni chu kei a tih ngai lo nangmah nangmah hnenah tih theihna ka pe che tihna tluk a ni. Keini chu a khawngaihna kha a dik lo zawng ringawtin kan ngai a, kha chauh khan ar ar talh dan pakhat chauh awm lo tih chiah khan Bible tawngkam hi ngun deuh mai kan zir chian a ngai thin. Keimah chakna Keimah chakna hi chak lohna ah tih famkim a nih avangin a ti ta a. Chuvangin lawm em emin keimah chak lohna te chuan ka chhuang zawk tawh ang. Krista thil tih theihna chu keimah chhungah a awm theih nan tiin kha khawngaihna kha eng nge kha thil tih theihna a lo sawi daih. Khawngaihna kha ngaihdam lampang ringawt sual tih pawh pawi lo tih ringawt kha a ni lo. Thil tih theihna power, supernatural power kha a ni. Chuvangin Tirhkoh Paula hnenah Pathianin i hnenah power ka pek che kha, khami la kiang tur khan a daih tawk tihna zawk a ni. Ka ngaidam che tihna lam kha a ni lo. Umm. Thil dang kha i mamawh tawh lo tihna a ni lo. Pathianin a hnena pek khawngaihna kha, supernatural empowerment kha, khami tuar thei turin emaw, khami do turin emaw a tawk, a enough tihna a ni. Chuvang te chuan Tirhkoh Paula'n Philippi bungli chang 13ah chuan, Keimah min tichaktu Krista kal tlangin, A chapo a ang viau nan thil zawng zawng te hi ka ti thei, thil zawng zawng te hi ka ti thei tih kha chapo tawngkam a ang nan keimah min tichaktu Krista kal thlengin tih kha a ni. Chuvang te chuan Tirhkoh Paula na hnena hling kha Pathianin lak kiang sak a tum lo. A chhan chu engvang maw? Khawngaihna a hnenah pe tawh, khawngaihna kan tih chu nge kha supernatural empowerment. Chu chu Krista thil tih theihna chu keimah chhungah a awm theih nan a tih kha. Chuvang Tirhkoh Paula chuan thil zawng zawng ka ti thei. Keimah min tichaktu Isua Krista kal tlangin nang leh kei kan ni. Chuvang tak chuan vawinia thawn hnih Korin bung chung changa ka rawn chhiar leh lawk. Eng thil pawh hi keimahni atang anga ngai turin keimahni atangin kan tlinna a ni tih lovin nimahsela kan tlinna chu Pathian atang zawkin a ni. Thil zawng zawng ka ti thei. Tui nge ti thei? Keimah mihring hian mi ni lo ka tih theihna chu Pathian khawngaihna enabling grace ka dawnna atangin thil zawng zawng tih theihna ka nei. A chhan chu Pathian khawngaihna kan tih kha chi tam tak a ni ta a. A chi tam tak kha Bible chuan a vaiin a dawn thei a ti ta a. A vai nang leh keiin kan dawn chuan thil zawng zawngah tam tak kan lo nei dawn tihna a ni. Ka kha kan zir tawh zawng kha a ni ta a. Chuvang tak chuan tunah grace kan zir ta a. Grace chu pakhat chauh a ni lo kan tih tawh kha. I nun kawngah khan ngaihtuah rawh. I nun kawngah khan i beisei leh i duh leh i chak zawng maw hmu turin tunge mawhphurhna la? I beisei, i tawngtaina, i duhthusam, i nghah chung zawng zawng a taka lo ni turin tunge thawktu, tunge a taka thlen theitu? A taka thlen theitu chu Enabling Grace kha a ni, Pathian tichaktu khawngaihna kha a ni. I hnunah beisei i nei, tihdam theihna i beisei. I nunah miracle, signs and wonder tihdam tih theihna i beisei. Sum leh pai dehchhuah theihna i beisei. Mite hmin theihna i beisei. Crusade-ah mi tam tak hip theihna i beisei. Chu zawng zawng chu ti theitu chu chu tumaw enabling grace kha a ni. Kan hrethiam tawh rawh, enabling grace kha a ni. Mahse chu khawngaihna kan tih he enabling grace khi automatic a thawk a ni lo, inthlah chhawn theih chi a ni lo. Ka pa hi hemi enabling grace hi nia kei a fapa ka ni ka ni khan tiang chi kha a ni lo. A chhan chu engtin nge a hnathawh tih kha kan hriat a ngai ta a nih chu. Chuvang chuan he khawngaihna hi i dawng thei, i nei, mahse nei reng chung si khan i tan hna thawk lo thei bawk. Chuvang chuan i nun ramah beisei leh hnah leh nih duh i nei a, chu i nih duh chu eng nge ti hlawhtling dawn? Ti hlawhtling theitu he enabling grace kan tih hi ni, ti hlawhtlingtu, ti chaktu khawngaihna hi ni. Chumi chu i neih leh neih loh engtinge i nunah i hmu ang, i beisei leh i duhzawng leh i thil chak leh i tawngtaia kha a takin a thleng ta miah lo mai a. Chumi awmzia chu nge kha enabling grace ti chaktu, ti hlawhtlingtu khawngaihna kha i nei lo kan ti dawn nge i nei a hna i thawh tir lo nge khami pahnih kha aniang. Kan hrethiam tawh. Ha khawngaihna kha i nei thei. Nei reng chung si khan hna thawh tir dan i thiam loh chuan nang leh keiin khawngaihna, enabling grace, nei chung siin a rah chhuah tur ka nei lo thei. A chhan chu engvang maw? Khawngaihna kha ka neih loh vang a ni lo. Hna thawh tir dan ka thiam loh vang zawk khan nei reng chung si khan a zar ka zo lo. Ka tan hei hian engmah min thawh sak lo. Chuvang tak chuan inthlah chhawna inro pek chi kha ni lo a hi. Automatic a awm kha ni lo. Chu chu ni ta a ni. Chuvang tak chuan enge kan tih? Tunah sum leh pai khawngaihna i dawng ta a, sum leh pai lama khawngaihna i dawng ta a. Sum leh pai lama khawngaihna i dawnna khan i thil tina sum leh pai lama khawngaihna i dawn tlat avangin enabling grace, sum leh pai lama tluan theihna khawngaihna i dawn tlat avangin miten an thil tihnaah khan An tluan lohna ah khan i tluang bik a chhan chu engvang maw? Thawktu khan nangma fin ngai lo, i hriat ngai lo, Thlarau Thianghlim Pathian nen atanga i dawn, enabling grace, tichaktu khawngaihna kha i dawn avangin chu chuan idea tha pe te kawng hmang tha i hria a, miten an hlawhchhamna ah khan i hlawhtling ta bik. Khami khawngaihna kha i dawng ta a, mahse khami khawngaihna i dawn avang khan damlo tihdam theihna khawngaihna i dawng tihna a ni lo. Kan hrethiam tawh. Chuan khawng damlo tih dam theihna khawngaihna i lo dawng ta a. Chumi avangin business lama hlawhtlinna khawngaihna kha i dawng tihna a ni leh lo. Damlo tih dam theihna thil khawngaihna i dawn avang khan mite chunga influence theihna khawngaihna kha i dawng tihna a ni leh bawk lo. Rawngbawlna ah pun than zelna khawngaihna kha i dawng tihna a ni bawk lo. Khawngaihna kan tih kha a tam lutuk. Thian siam dan khawngaihna kha i dawng tihna a ni bawk lo. Chuvang tak chu si chuan damlo tih dam theihna khawngaihna dawng chiin sum leh paiah leiba in a awm theih. Damlo tih dam theihna khawngaihna dawng siin tuma ngaihsan loh a nih theih, tuma crusade-ah tuma lo kal lo a awm theih. Engvang maw? Mi hip theihna khawngaihna nang leh keiin kan dawng lo. Chuvangin tuma an lo kal lo. I thusawi kha a dik, i thusawi kha a tha. A chhan chu kha lamah khan khawngaihna i dawn vang. Mahse mi hi theihna khawngaihna kan tih ang chu. Mi hip theihna khawngaihna kha anak ka zo an ti. Anak ka zo Greek tawng chuan nakinah kan kal ang. Anak ka zo. Anak ka zo compelling power an ti. Rohit Bunki ten an chang a, Benny Hinn ten an chang a, Billy Graham ten an chang a, khawvelah rim ropui tak tak khan anak ka zo empower eh compelling power mite hip theihna power kha khawngaihna kha an chang ta a, chu veleh stadium kan ti dawn nge field crusade ah an khat pap pap engvang maw khami khawngaihna kha an chang nang leh keiin engtin nge kan chang ang vawni kha kha ni kan zir tur chu. Chuvang tak chuan sum leh pai lamah khawngaihna i dawng a, mahse damlo tih dam theihna tur atan khawngaihna i dawng tihna a ni lo. Damlo tih dam theihna ah khawngaihna i dawng a, duhsakna lamah mite duhsak hlawh tur, Pathian duhsak hlawh turin khawngaihna i dawng a ni leh bawk lo. Chu chu ni ta a, chuvang tak chuan mi in a zawn na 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 chuan hmuh hun a nei ang. Chu chu ni ta a, chuvangin zirtir theihna grace, teaching grace kan tih chu, teaching grace, zirtir tura khawngaihna i dawng ta a. Khawngaihna kan tih chu engmaw? The enabling grace ka tichaktu, tithiamtu, titheitu, zirtirna lamah i dawng ta a. Mahse a performance lamah, a taka hman chhuahna lamah khawngaihna i dawn leh si loh chuan i zirtirna kha eng ang khawp pawn tha mah sela, i zirtirna kha eng ang khawp pawn dik mah sela, a performance lamah, a tihchhuah lamah, a hman chhuah lamah, a taka mite hmuh tur lamah khawngaihna kan neih leh lo a, Kha lamah hman chhuah tur kan neih leh si loh chuan an balance leh lo. Khami pahnih kha kal kawp tur a ni. Teaching grace zirtirna lamah pawh Bible nih dik ber, a tha thei ang ber kan tih laiin a hman chhuahna lamah pawh kha khawihna kha kan dawng tel ngai. Chui pahnih chu keng tel kal kawp tur a ni. Pakhat zawk kha thlauhthlak a theih loh. Chuvang te chuan thenkhatin thil mak Signs and Wonder tih theihna khawngaihna an dawng a, Mara chu enge lo ni daih dawn kha? Teaching Grace zirtirna lamah khawngaihna an dawng leh lo va. A tawpah chuan an rawngbawlna kha signs and wonder ringawt a ni ta a, Bible atanga back up na an nei lo a, mite hi eng ang vang nge he thil mak hi eng vang a lo thleng nge tih Bible atanga mi zirtirna fir taka an chan ta lo vang nge a tawpah chuan mitdawi vai ang mai maiin rawngbawlna a lo chhuak thei bawk. Chuvang chuan teaching grace leh signs and wonders kha a kal kawp ngei ngei tur chuvangin ka rawngbawlna hi en rawh u. Titi nuam. Mah a pam hmai lutuk. A chhan chu engvang maw? Teaching grace. Nakinah performance a rawn kal ang. Tun hi teaching grace hun a ni. Nakinah chuan teaching grace hun hi tirengin Pathian in min dah ang tih pawh tuman kan sawi thei lo. Chuan ka min dah lai hian theihtawp chhuahin ka bei chu zawng chu. Kan sawi duh point chu mi tam tak chu Engvang nge signs and wonders, healing grace, signs and wonder performance an dawng a ropui Pathian hian a mi pawh ni. Mahse teaching grace an dawng lo a. Teaching grace an dawng tlat lo vangin mi ten Bible atangin an prove theih tlat lo vangin mi ten an ring chuang lo. Mi ten hena rinna hei hi Pathian he atanga ni tih mi te hrilhfiah tura Bible atanga hrilhfiah theihna grace khawngaihna an dawn tlat lo vangin tawpah chuan Mi dawihvaih leh ennawm chhuahna ang mai mai a ni ta a. Pathian chawimawiin awm miah lo a, ram tih zauhin awm miah lo a, mite Bible-ah tuihalna pe miah bawk lo va, ennawm ah mai mai a chang thei. A chhan chu engvang maw? Teaching Grace zirtirna khawngaihna leh Performance Grace kha a hrang tur a ni lo, kal kawp tur a ni. Chutah tak chuan vawinia Enge kan tih chuan eng signs and wonder thil mak tih rawngbawlna pawh ni rawh se, zawlnei thupuan prophetic pawh ni rawh se, Bible base nen a nih loh reng reng chuan mi in tumah hriatthiamna kan pe lo. Keimahni in hrethiam mah ila mi dangin an hriatthiam loh chuan ai en thiam leh mit dawi fai level chauh a ni. Chuvang tak chuan Thlarau Thianghlim khan enge tum kha thu tak leh thu tak kha Thlarau Thianghlim khan a zawm a ni. Chuvang tak chuan teaching grace, teaching grace zirtirna khawngaih nei dawn chuan zirtirna khawngaih nei dawn chuan khawi Bible leh khawi Bible nge zawm tur kalkawp tur kal lak lak kawp tur tih tur kha Nangmah thiamna ni lovin Pathian khawngaihna tihchakna i dawn tlat avang khan Bible khawiah mi maw kha i la khawm a, mite hriat thiam theih turin tha tak maiin i pe chhuak thei ta a. Miten, Wow! A lo ni reng mai a, mite hnenah rin a nung i siam. Mahse tah chauh khan a tawk em? Tawk lo. Performance, Signs and Wonders kha kan mamawh tel bawk. Chutiang bawkin Signs and Wonder ringawt khan khatah khan buai suh, thu rawh, Bible study rawh. Ka sawi tawh thin kha Pathian thil tih theihna leh finna tih ah khan ka sawi tawh ang. Thu la Bible study rawh. Chu chu chuvang tak chuan signs and wonder khawngaihna i dawng a. Teaching grace ka i dawng lo ka dawng ve lo Lalpa min pe lo ti ringawt kha mi vawiin nen kan kan kalpui tur. Pathian chuan khawngaihna zawng zawng kha dawn thei a ti. Bible ah hian ka chhiar teuh tawh. A tui mi chuan lo chhiar ula Bible ka sawi kha lo nawt ula lo chhiar rawh u. Khawngaihna chi hrang hrang a awm a, a vai a dawn thei a ni. Pathian min ti ve lo em i ti zawng ah khan mi nang i tan dawn i tang dawn ni chuan kan tih thei awm miah lo vawiin kan thusawi tur hian a tangkai na nei lo i tan mahrawh chu vawiin nia Pathian khawngaihna kha Bible in a sawi kha ka ring e ka chang duh e titu tan chuan vawiin nia kan thusawi tur hian awmzia awm teaching grace dawng i nia performance grace i dawng lo a nih chuan dawn dan vawiin ah hian i i i hrethiam a nih chuan hmuh theih loh chawn theih loh awm lo. Sum leh pai, financial grace, sum leh pai khawngaihna i dawng lo va, thian siam dan khawngaihna i dawng a nih chuan sum leh pai khawngaihna i dawn tih chuan dawn dan a awm a ni tih kha vawiin kan sawi duh pawh chu a ni. Chulai chuan mi tam takin kan ngaihthahna hian kan nih loh tur min nih tir, mahnia ka sawi tawh retheihna min phur thlengtu kha incomplete kan tih kha, incomplete knowledge, hriatna hmel nual hian chhiatna min thlen. Hriatna ah hian famkimin kan theng tawk hriang. Chhandamna a nih chuan subject ah chhandamna nena inkung kaih zawng zawng hi a famkim ang thei berin hriang u. Chu veleh chhandamna chungchangah kan buai lovang. Keini chu chhandamna chungchangah nel nualin kan hria a, a famkima kan hriat loh khan a hlauhawm tawk chiah kan ni. Chu zel chu subject zawng zawngah khan a ni. Hmm. Chu chu a ni ta a. Chuvang tak chuan. Mi in thil mak tih theihna thil khawngaihna i dawng ta a, i thil tih kha an hmu a, za a za Pathian hian a mi tih an hria, an hmu, signs and wonder, thil mak tih dam dana miracle, healing, miracle a thleng tlat. Mahse Bible atang proof na tur i nei lo. Bible atangin hei hi a dik zia proof na tur i nei lo a, mi ten engtin nge an chhan ang? Ennawmah chiah an miti chiah an ennawm ang, mi nunah engmah thusawi a nei lo. Chu chu vawinia kan khawvelah rawngbâwl tam tak kan mi zia a ni. Tui halna chang kan hria leh hria lo chu ka hre lo. Pathian thu chauh hian mi a build up, Pathian thu chauh hian mi a siam puitling. Mahse performance kha a pawimawh lo tihna ni leh lo. Kan thusawi a dik zia proof na atan a pawimawh. Mahse khami a pawimawh chauh a kha ti a, Bible dang proof na kan nei leh si loh chuan ennawm ah a chhuak mai mai. Mi nunah tui halna leh siam puitlinna a siam lo. Mi inhriatthiamna an nei lo. A tawpah chuan one man show, mahni chauh, mi dang pawn an thil tih theihna kha an hnena awm kha hmang chhuah tir ve tura zirtirna kan pe tel lo. Tawpah chuan mahni chauh Superman a lo chhuak a. Chu chu mi Pathian thil tum nia kan rin teuh lo. Ringtu zawng zawngin kan nei vek thei. Chu vawiin mi hi nei vek tura inzirtirna a ni. Chuvang tak chuan mi in tihdamna a mawh lo chang a, mi in miracle a mawh lo chang a, a thu Bible atanga hrilhfiahna leh zirtirna kan hriat loh chuan a changtu, a dawngtu ngei pawh khan a ringhlel leh thei. A chhan chu engvah maw? Bible base atangin inzirtirna mumal awm hek lo. Chuvang chuan mitinin kan dawn khawngaihna an ang lo theuh. Chu in ang lo theuhah chuan mahni dawn khawngaihna kha kan tih lan hunah, kan pho chhuah hunah Bible nena inmila zirtirna leh hriatthiamna kan pek tel chiah khan mi in an chang mai pawh ni lovin, mi in an dawng ve mai pawh ni lovin kan khawngaihna dawn ang kha mi in Bible atanga zirtirna an dawn chuan an ring bawk ang. Chu chu a ni pawimawh chu. Chuvang tak chuan mi tam takin tuna teaching grace kan tih zirtirna te awl viau tura kan ngai leh khu pakhat a awm sa vek tura kan ngai a, a teuh lo. Bible kan nei deuh theuh ang ringtu hian a ni leh ti ve zawn chin teuh. Ti thei der mang si lo hian mi tih sa sawisel hi kan taima em em bawk a. Vawiin hian kan hriatthiam loh chu i ngawi ila, hrethiam turin zir ila, kan hriatthiam lo nih leh zawh duhna nei leh zawt ila maw? Keini chu kan hriatthiam loh te, kan awi loh zawng te nih chuan kan han sawisel a, kan han bei vak vak a. Hmasawnna min pem kha khan kan hriatthiam loh vang mai mi kan tih kha miin an lo hrethiam a an ti ni maithei si nen. Chuvang tak chuan kan hrethiam lo a kan awi lo nih pawh leh ngawi ila. Kan hrethiam a nih leh Amen te kan pek leh pe ila. Kan hrethiam lo nih leh zawhna kan neih leh zawt ila. Keini chu kan rin dan khan kan bei ta. Mi in eng chenin nge Pathian khawngaihna an dawn a khami thuah khan an lo var pawh. Nang leh keiin ka kan dawn ve hrih lo vanga a dawng tawh te dik lo leh hmu lo anga kan hmu a kan beih vak vak kha enge hmasawn a min pek. Tunge ti chak? Tunge chak phah nan hmang ang? Tu man chak phah lo, tangkaina pawh nei lo. Kha kha ni. Hmm. Chuvangin Bible nena zirtirna felfai taka mite hriat thiam tura kan thil tih, kan performance, signs and wonder, miracle kan tia kha mite kan zirtir theih hunah mite nunah rinna nung a siam anga chu chuan an chang mai pawh na lovin anmahni pawh an hmang chhuak ve ang. Kha kha a pawimawhna chu ni. Hmm. Chuvangin umm a chang chuan khawngaihna chi khat kan dawng ta a, entir nan tihdamna khawngaihna ka lo dawng ta a, ka rawngbawlna ah mi tam tak an lo dam ta a, miracle a thleng ta a, mahse a dang khawngaihna awm a ni tih kha min ngaihthah tir tlat tah khan lungawina min pe. Tah khan result ka nei vangin tah khan a tawkah ngai a, mahni inhmuh lenna awm. A dang khawngaihna, thian siam dan khawngaihna te, sum leh pai hmuh dan khawngaihna te, mite chunga mi influence theihna khawngaihna te, a nak ka zawk an tih, compelling power, mi hip theihna, mi tam zawk hip theihna khawngaihna te kha Duhna chang leh chakna chang leh ngeihvena chang hre tawh lo, kan ngaihthah a chhan chu hemi pakhat te ah khan kan lungawi tawk, a dang a awm tawh miah lo a leh hei zawng hi maw nia kan tia, Vawiin kha ngaihthahna kha Satan a min pek a ni, Isua ming hriat ngam rawh. A dang tam tak ka hriat loh hi awm a ni tih hi vawiin hre ngam ila. Pathian min pek chinah hian Pathian hmaah inngaitlawm takin awmin Pathian rinchhan chungin kan theih tawpin min pekna zawnah bei ila. Kei hi a final na ni keimah lo chu awm lo, keimah tih chauh hi a dik tih idea kha paih ila. Pathian hian Baal ma thingthi ngai lo mi sang sarih Eliza lo kha a nei a ni tih Eliza hian a hre miah lo a, Lalpa keimah chauh ka dam tih ang hian keimah chauh tih ang chi hi rilru a awm suh ila, Pathianin mi tam tak zingah keite hi min lo hmang ve a, he min hmang duhna chinah hian inngaihtlawm takin rawngbawlpuite leh midangte engah mah ngai lo zawnga awm lovin Pathian hian kei ka awm loh pawn mi tam tak a ngah. Kei min la hmang ve duh hi a khawngaihna liau liau a ni tih hrethiam chunga min pek tawhna chungah theihtawp a hmang a, a dang pawh beisei chunga ke pen tur zawk kan ni. Chu chu a ni ta a, chu ti nih si chuan engvang nge? Chinah khan ka sawi tawh a. Chuti nih chuan impartation chu khawngaihna chu sem theih Mi lu chungah kut i nghat a, chu khawngaihna chu an dawng a nih chuan engvang nge zirtirna kan tih thu hi la ngaih zel maw? Khawngaihna kan tih kha, he khawngaihna kan tih kha tichaktu empowerment kan tih kha inpek thei a ni. Vawiin hian i lu chungah kut nghat la, Isua min ka rawn teng a, i dawng nghal thei. Ka dawn ang khawngaihna chu maw? I dawng nghal thei. Mahse nachin kan sawi kha, mahse a result a va awm lo ve. Dawng nghal mah la. Kha i neih khawngaihna keimah kaltlangin entirna atan keimah kaltlanga i dawn khawngaihna supernatural empowerment kha nangmah ah pek ni tawh mah la a result i hmu chuang lo thei. Engvang maw? Hman chhuah dan i thiam lo. A nih si chuan nei reng chung si khan result nei loin awm a chhan chu engvang maw? Hman chhuah dan i thiam loh vang. A nih loh pawh leh i nei lo law law pawh a ni thei bawk a. Chu chu a awm ta a ni. A nih si chuan chung tih anga khawngaihna empowerment chu insem chhawn theih a nih chuan sem chhawng mai ila enge Bible zirtir zirtir a la ngai kan ti thei. Chu taka chu vawiin kan zir tur chu a ni. Impartation ti zung zung la ti hian nghat zung zung la mi power pe zung zung ila a zo ni mai lawm Bible study enge ngai tawh kan ti a kha tuna kan zir zawng zawng atang khan a tawp kharna hmawr bawkna tur chu a ni ta a. Impartation, kha khawngaihna kan tih kha insem chhawn thei nih si chuan. Mahse chumi chung si chuan engvang nge zir lam a bawh a, hma baka Pathian thuthuk zawk kan la kal zel angaih, kha thil tih theihna ber kha kan insem chhawn tih si kan insem chhawn theih si chuan tih kha a ni ta a. A chhanna chu tun hi kan kan zir dawn ta a ni. A ngai Bible study kha. Chuvang tak chuan alawm mi innei mahsela a result a hmuh chuan lo chhan chu Bible study ti lo. Neih loh vanga chang lo kha awm a kha kha chu kan sawi lo. Neih loh vanga chan dan pawh tunah hian kan zir turah hian a nei lo ten chan dan, a chang tawh ten a nei tawh si ina hman chhuah dan tuna kan zir turah hian a tel. Khawngaihna zawng zawng i tan leh ka tan a ni. Hei hi i hriat thiam chuan Thawnhnih Petera bungkhat changhnih changli, Thawnhnih Petera bungkhat changhnih changli, Pathian leh kan Lalpa Isua hriatna famkimah chuan Engtin maw tih kha Pathian leh kan Lalpa Isua hriatna famkimah chuan Ul King James Kema leh Lin hriatna famkimah chuan inchungah khawngaihna leh thlamuanna tih punin awm rawh se. Khawngaihna hi a pung thei. Engtin kan sawi lawk. Khawngaihna kha pakhat i dawng ta a, tihdam theihna khawngaihna i dawng ta a, eng level pawh an se. He khawngaihna pawh hian degree awm leh aw. Degree awm leh vawiinah hian degree kan zir hman dawn lo. Awmzia chu cheng i nei a, cheng cheng i nei a, cheng za i nei a, cheng cheng ka nei lawm, engzang i neih cheng za, motor i lei thei tihna a ni lo. Cheng chu i pawisa chu i nei, sum chu i nei, i sum nei kha cheng za chauh a ni. Mahse i motor lei tur kha cheng za in a lei thei lo. Khan tiang chauh khan power grace chu i zawng eng degree nge kha grace kha kha grace zawng zawng kha i dawn grace zawng zawng khan dam lo zawng zawng a ti dam thei tihna a ni lo. Kan hrethiam em? Sum leh pai zawn dan grace kha i dawng thei mahse khami grace khan sum leh pai zawn dan zawng zawng kha a hneh tihna a ni lo, a ti thei tihna a ni nghal lo, kha kha tihpun a ngai bawk. Mahse tuna tihpun kan tih takah chu hemi neihsa tihdamna A level a tihpun lam kha tuna kan zir tur hi chu ni lo. Tuna kan zir tur tihpuna chu pakhat tihdam theihna grace i nei atangin thian siam dan dan grace, Sum leh pai zawn dan grace kha mi tihpunna kha vawiinah chuan kan zir tur a ni. Chuvang tak chuan chu chu Bible chuan Pathian leh kan Lalpa Isua hriatna famkimah chuan Pathian chanchin leh Isua Krista chanchin a then a zar inhriat nel nual chuan a ti lo Bible in ka sawi fo thin. Greek in hriatna hi Pathian hnen atanga an dawn Greek in hriatna Pathian hnen tang vek an dawn hi level chi thum sawi dan an nei a, pakhat chu ginosko an ti. Ginosko Ginosko Thlarau Thianghlim hnen atangin dawn a ni. Hei hi Pentikho ih chhandam an nih atanga chhandam an nihna laia an dawn hriatna a ni. A pahnihnaah chuan enge kan tih chuan a pathum a pahnihna chu Aido an ti. Aido tih chu chhandam nih tawh a zar zo a kha a ni. A taka hman chhuah a hlutna a chhunga mu ei a kha Aido an ti. A pathumna chu a nge kan tih chuan epinosis an ti. Epinosis, epignosis. Hei hi chu hriatna famkim a ni. Chuvangin kan Lalpa leh Pathian hi hriatna nel nual a ti lo. Hriatna famkim epinosis in neih hunah inkhawngaihna dawn a kha Krista chanchin famkima inhriat leh Pathian chanchin famkima inhriat chuan he khawngaihna pakhat in dawn a kha tihpunin a lo awm ang a ti ta a. Chuvang tak chuan he khawngaihna kan tih ringtu tana enabling grace hi ringtu pakhat hian a vai a neih theih a, chumi a vai nei tura tihpun dan chu pakhat atanga pahnih, pahnih atanga pathum tihpun dan chu enge Bible study hna atang a ni. Chuvang tak chuan miin grace tihdam theihna, impartation hriak thihna atangin mi pakhat atangin semchhawnna a lo dawng a, a nei za a za a nei. Mahse mi a tawngtai tumah an dam chuang lo. Engvang nge? Bible atangin back up tu Bible atangin e hei ka hmingin ramhuai te hna chhuang a dam lo tin reng Bible atangin back up na nei lo vangin a chhungah khan kha khawngaihna khawm mahse a nung lo. Chuvang tak chuan Bible study hi pawimawh lutuk, teaching priest a pawimawh lutuk. Chuvang chuan vawiin kan thu zir hi hrethiamtu tan chuan chhandamna tih loah chuan i chatuan tan nun danglamna thlak thlengna siam ang che. Ka rawn chhiar chhun zawm ang. Amah hriatna famkim kal tlangin ropuina leh thatna lamah Min kotu chuan a a Pathian thil tih theihna in nunna leh Pathian ngaihsakna lam kawngah chuan thil zawng zawng min pe tawh si a. Chung zarah chuan thutiam hlu tak leh ropui nasa tak te chu min pe a ni. Chuti chuan chakna kaltlanga khawvela chhiatna lo awm hi tlanchhuahsan tawhin chung thutiam hlu tak leh ropui nasa tak avang chuan Pathian zia intawmpui ve thei ang. Pathian zia intawmpui ve thei ang. Pathian zia intawmpui ve thei ang. He khawngaihna sintu-ah nang leh kei kan chang deuh ang chuan chiah a ni. Engvang maw? Pathian leh Isua Krista a then a zar in hriat elaw? A famkim a kan hriatna hunah. Chuvang tak chuan Bible zir chianna tihah khan ka sawi tawh a. A thlir a thlir chuan in hria anga, a thlir lo chuan in hre lo anga. Bible-ah hian duhlai bik, subject kalnat bik, Bible chhunga mi zawng zawng hi rawngbawltu anih chuan kan hriat vek a ngai, kan zirtir vek a ngai. He lam chauh hria Thlarau Thianghlim hnutchhiah tih ang chi te, Thlarau Thianghlim thil pek hnutchhiah a vai zirtir tur kan nih a chhan chu engvang maw? Whole council, Bible pumpui hi zirtir tur kan ni, hre tur kan ni, chumi tur atan zir tur kan ni a, mite zirtir chhawng tur kan ni bawk. Chu lo a helai chauh, hemi chauh, a dan lam chauh leh helam chauh, helam chauh khang kha rawngbawltute kan nih dan tur a ni lo, a vaiin kan hriat a ngai. Chutah chauh chuan keimahni pawh niin kan thu zirtirna hrethiamtute paw'n Pathian khawngaihna zawng zawng a vaiin an chang thei dawn chauh. Chuvang tak chuan, chuvang tak chuan engvangin maw khawngaihna chu insem chhawng a tawk mai lo a Bible study kan ngaihna. Bible study i tihna khan Engtia hman chhuah tur nge tih kha zirtir che. Vawinia tihdamna khawngaihna i lo dawng ta a, healing grace i lo dawng ta a, mi in impartation emaw i dawng ta a, chu veleh i chang. Mahse Bible ah khami healing grace khan dam lo zawng zawng a ti dam pha lo. Chutah chuan Bible chhungah tihdam nena inkung kaih Isua tihdamna atang te tirhkoh pawl study ta char char mai a. Aw. Heng tiang ramhuai hi chu chawnghei leh tawngtai chauh lo chuan An chhuak thei lo tih kha i va hmu chhuak ta a. Kha kha hriak se an sem impartation an sem lai che khan khami khan khang kha a zirtir tel lo che. Chu chu Bible tang i zir i zir chhawng leh ta a. Chutah chuan kha khawngaihna i dawna kha a degree a kha tihsan i awm kan hre em? I crusade ah khan lu nasa tliah mai mai zawng zawng khan lo kal lo thei. Harsatna chi hrang hrang ramhuaina pek chauh pawh kha a ni dawn lo. Ramhuai pek te manganna chi hrang hrang avanga natna rawn kal kha rawn awm ang a. Chutah chuan Bible a i lo study a i lo zawn hmuh zawng zawng khan hei chu chumi vanga na a ni, hei chu chumi vanga na a ni. Word of knowledge inrem thlarau thil pek nakinah chuan thlarau thil pek chikua kha kan kal dawn i mi mihring chanchin tih kha reilote kan chawl anga chumi hunah chuan thlarau thil pek kan kal ang chu leh mihring chanchin kha kan zum leh ang a chhan chu mihring hian a part a sawi lutuk chuan kan interest na kan hloh thin thupuan pawh chu tiang chiahin chawlh kan nei anga subject te kan kal anga kan zum hlawm leh ang a chhan chu ka kha mihring mi zia a ni aw chu chu kan sawi duh tak chu a ni ta a word of knowledge i chhunga Pathian thunung kha hetah hemi chu a ni hei hi chu a ni hemi hi chu a ni i hre nghal zung zung a. In the name of Jesus be healed. In the name of Jesus ramhuai hnawh chhuak rawh. Aw ramhuai hnawh chhuah tur nge tihdamna pek tur nge i hre nghal thei. A chhan chu engvang maw? An sem chia kha grace khaw khawngaihna kha i chang mai a ni lo kha i chan a kha Bible tanga support na i neih loh a i chhiar leh loh chuan study rawh tihdamna grace i dawng a nih chuan Bible ah khawi hmunah nge tihdamna awm Bible zawng zawng ah nawt thap hre vek a chhan chu engvang maw? Chu chuan lawm kha khawngaihna i dawnah kha active tir che. Financial grace sum leh pai khawngaihna i dawng a. Sum leh pai khawngaihna i dawnah khan Bible ah tunge tu tu nun nge ka en tur. Bible ah khan mi zawng zawng nun kha i en tur a ni lo. Abrahama nun i va study thei. Chu mai pawh ni loin Salmona mi hausa lutuk engtin nge hausak. Chu mai pawh ni lo Josepha engtin nge Prime Minister niin kum sarih Chal eh tan tura engtin nge chhandam kha thuru kha i va ke na ta khan kha grace kha khawng ina khai dawng sia mi te hmu chhuak lo bible va hmu chhuak ta kha mi khan lawm midang lama siam che mi hmu lo i hmuh na khan lawm mi hlua siam tu te chu chu wang ta chuan tawngtai na inpe kha alu mahse kha mi chauh khan thil tam tak a thawh tel kha chu a bul tan na chauh ani kan hrethiam tu em chuti anih chuan Chuvangin he kan zirna turah hian tuna kan zirnaah hian eng nge kan zir tur? Engtin nge chu Pathian khawngaih tam tak chu kan dawn ang? Pakhatna. A pahnihnaah chuan engtin nge hna kan tawh tir ang? Tunah khan a hnathawh tir dan chu ka sawi tawh a. Chhunzawm ang aw. Chuvangin thenkhat tan thenkhat chuan thlarau sem kan mamawh tawh lo, kan nei tawh. Mahse kan mamawh chu engtia hman chhuah tur nge tih orientation an ti. Orientation tih chu chutia chuan ti ila hei minister school te hi kan mamawh a nia. Rawngbawltu ten engtia awm tur nge tih te hi zirtir kan ngai. A kan manner a fuh lo rawngbawltu tam tak pawh keimah telin maw. Chu chu a ni ta a, chuvang te chuan kha grace khawngaihna kha i dawng tawh a. Sum leh pai deh chhuah theihna i dawng tawh nge? Mite in chuan influence na i dawng tawh nge? Keini Mizo khawvelah chuan keimah hmuh phak tawkah mite hip theihna maw? Anak kaw zawn ti maw? Anak ka za maw? Anak kaw za. Anak ka za kha compelling power dawng keimah hmuh chin ka hriat chu Reverend Doctor Rohminglian te hi kha compelling power kha dawng mi hip theihna a nei. Chuvang te chuan a hnena kha empower kha a lo la dam ni se dawn dan vawiin i zir hi i hriat chuan i thiam ang. Vawiin i zir hi i hriat thiam chuan lo la dam ni se a ni kha engtin nge vawiin ah pawh a tih theih tho anmahni khawvelah awm tawh lo mah se. Khate atang khan vawiin ah hian nungdam a awm tawh te, nungdam kal tawh te, kan mi kan thlarau kan pa te, kan mi ropui te kal tawh te nun atangin vawiin ah hian vawiin ka thusawi hi i hriat thiam chuan An zar i zo thei, an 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 zung ka ni dawn nge, an hriak i sawk thei. Chu chu ni khawvel mi ropui te zawng zawng hi an lo nih vek. Chuvang te chuan ani chuan tunah chuan kha pakhatna chuan engtin maw pakhatna chuan impartation kan tih kha lu chunga hriak tih ka tih tawngtai insem maw insem chhawn kha a ni. Nakinah kha khan kal ang. Tuna kan kal tur chu a nih chuan chu khawngaihna chu ka lo dawng tawh a. Chu khawngaihna chu ka lo dawng tawh a, chu thil peka chu ka lo dawng tawh a, ringtu pakhat ta tan engtin nge ka nunah a rah chhuah miah loh. Kan tih chuan chumi rah chhuak tura i neih tawh sa hmang chhuak tura activate tur chuan key pakhatna chu enge kan tih chuan key pakhatna chu enge kan tih chuan thlarau lama thuk zawka enna kan mamawh. Thlarau lama engmaw thuk zawka sang zawka enna kan mamawh. Chumi awmzia chu Pathian thuruk thu thu Pathian thuruk thu thar tih enna kan mamawh. I neih tawh sa, khawngaihna i dawn tawh sa eng ang pawh lo nei la, i neih tawh sa chu engtin nge a taka i hman chhuah thei ang kan tih chuan Pathian thlarau lama ti enna kan mamawh. Chu chu enge thlarau lama ti enna chu nachina ka sawi tawh. Thawnkhat Petera, thawnhnih Petera bungkhat chang hniah khan engtin nge sawi kha Pathian leh kan Lalpa Isua Krista hriat famkimna ah chuan chuvang tak chuan Bible study thuk zawk a Bible study na aw helai hmunah hian a lo ni maw aw helai hian a lo ni maw e chu chu i lo ni maw tih mi tena an hmuh loh Bible thuruk a kha i dawn tawh nama business lam i lo ti ta a Bible i chhiar ta e hetah hian ni maw hei hi lo nih hi lo lo hlawhtlin na Mi ten an hrethiam dawn lo, a chhan chu engvawng maw? Khang kha anni chuan kha khawngaihna pawh an dawng lo mai thei. Tun ang hian zirtirna pawh an dawng lo mai thei. Mahse nang chuan i lo hre kiau a, kha khawngaihna i dawnna zawnah khan hetah hian lo nih hi i pat. Khami khan lawm midang lamah siam che. Khami khan lawm i neih tawh sa reng activate tirtu chu. Engah maw activate tur chu thlarau lamah tih en a i hma bawh. Tih enna kan ti chu nge? Pathian thu kha enna a ni. Pathian thu atanga kawhhmuhna, i thil dawn tawh support na, lehkhabu te i study ang, i chhiar zau ang, Bible atangin i back up ang, chu chuan alawm i neih tawh sa khawngaihna kha activate tir. Entir nan, entir nan, mi pahnih an lo awm ta a, mi pahnih an lo awm a. A leh B a tah hian hriat thlarau ka sem dawn ta a, thlarau thil pek enabling grace ka nei a kha ka sem dawn ta a, entir nan tihdam theihna khawngaihna kha ka sem ta a, an pahnihin A leh B a kha ka sem ta a ni. Isua hmingin an tu mai thei maw? Hallelujah an au ve mai thei, Pathian thlarau thil khan a khawi ngei an pahnih khan A leh B a kha. Mahse rawng an va bawl ta a, an kal chhuak ta a ka hnen atangin. E zawk ka chu miracle, signs and wonder nen rawngbawlna alh lutuk a nei. Pakhat ve tu ka chu engmah awm lo. Mahse keimah thlarau sem chang ve ve tho kha an ni si. Keimah hnen atang kal chhuak ve ve tho kha an ni si. Pakhat engvang nge hlawhtling em em a, khawvel a lar a, pakhat chu engmah tumah hriat tham a nih loh. Chang ve ve an ni. Ka sem thlarau thil pek ka sem khan chang ve ve. Mahse pakhat a hlawhtling, pakhat a hlawhchham. Engvang nge? Pakhat kha chuan kha khawngaihna ka sem a, a dawn atangin kha a dawn nena inkung kaih kha Bible mi zawng zawng a hriat zawng zawng a study a, lehkhabu a ziak thlap a. Tiang lehkhabu hi pathum ka nei aw. Ka thil tih zawng hian ka ziak vek. Nangni pawh ti ve rawh u hmasawn in duh chuan tun hi chhandam na ni lo ni kan sawi hmasawn na ni hmasawn na ziak thlap chumi tan chuan a rilru zau zawk in an pe a a chan chu kha khawngaihna kha dawn tlat avangin chumi tan chuan a inbuatsaih a khalam nena inkung kaih Bible lehkhabu ta study tur zawng zawng a study a rilru zau takin khalam tanah khan a hawng a Tihdamna pawh tihdamna chi hrang hrang a awm a tih kha a hmu chhuak ta a. Isuan a tihdam dan, a neih dan te a lih a study vek a. Tihdam dan, Isuan a tihdam dan te pakhat leh pakhat an ang lo, an natna case in tih ang zawng te kha a zir chhuak ta a. Thenkhat chu tawngtaina chaw a dam thei lo, tawng chawhmeh tawngtai a dam ngai te a awm ta. Khang zawng zawng kha a zir chhuak bik a. Chu chuan khawngaihna dawn a kha a ti activate tir a. Pakhat chuan engmah thelo kha a dawn kha a ring tawp a. A nunah engmah a nei lo a ni lo, a nei a, a activate thei lo. A chhan chu engvang maw? Bible tanga support na nei lo. Chung tiang bawkin kha healing i tihdam nena inkung kaih Bible chang tam tak a nawt vek a khan sum leh pai lama engmah tangkaina, sum leh pai lama khawngaihna dawng turin engmah tangkaina a nei leh lo. Sum leh pai lama khawngaihna dawng pawh khan Hmuingilna lamah leh mite chunga mite chunga influence theihna lamah engmah tangkaina a nei leh lo. Kan hrethiam tur aw. A zavaiin kan nei thei ka tih kha pakhatnaah chuan. Chuvang tak chuan miin a dawn khawngaihna kha engtin nge a tihpun ang kan tih chuan A tihpun dan tur chu Pakhatna chuan hemi a degree khan a chinah khan a tihpun theih kan tih kha. Pakhatna chuan kan Lalpa Isua Krista famkimin a hria ang. Nakinah pakhat atanga pahnih, pahnihna atanga pathum tih kha engtinge a pun dan tur kan zir daih dawn maw? Pahnih, pahnihnaah chuan kan ngaih tawh sa khawngaihna kha ti activate tur chuan a pahnihnaah chuan enge kan tih chuan ngaruah lawkin. A pahnihna chuan zo tep tawh. A pahnihna chuan enge kan tih chuan quality nei tak mai a thlarau a tawngtai kha a ni. I neih tawh sa reng khawngaihna activate tur chuan enge a pahnihna chuan quality nei taka tawng hriat loh a tawngtai kha a ni. Vawiin tawng hriat loh a tawngtai hi kei anga zirtir tam hi an tam lo mai thei. Hei hi rawngbawlpuite ram dang mite nena rawngbawlpuina ah zawhna ka tawn, harsatna ka tawh min ti zak em em thin tu a chhan chu chhanna ka lo pe thei ngai lo. Chu chuan min ti zak engvang nge nangma mi leh sa te si engvang nge tawng hriat loh hi an pawm thei lo, engvang nge an tih thei loh tia min tih hian kum tam tak kha chhanna min pe thei lo a, zak takin min chhem. Chu tan chuan ka mamawh a ni, ka hriat hi mamawh a ni tih hi ka hriat avangin ka zir nasa a. Engvangin nge Mizo khawvelah hian tawng hriat loh hi kan var pawh thei loh. Chuvang tak chuan tawng hriat loh chungchangah hian a sawi tam pawl zinga mi kha nih ka ring a, ka la sawi tam chuang lo nan ka la sawi dawn chauh a chhan chu engvang maw? Chhandamna atan a ni lo, hmasawnna atan a ni. Hei hi Mizo ten, ringtu ten hmasawn kan duh chuan hemi lo chuan nang leh kei hian kan sawl hi Pathian hriatna tur atan duh an ni lo, hemi sawl hian Pathian a hre dai tak tak lo. I spirit, i thlarau chauh khan chumi tawngtai chu thlarau a tawngtai ti. Chuvangin thawnkhat Korin bung 14 chang 14 ah chuan hei tawng hriat lo tawngtai thlarau tawngtai maw tih comment te ka hmu a ka lawm. Hmanraw chu keimah sawi a ni lo nia. Tawng hriat lo i tawngtai hi Bible chuan thlarau a i tawngtai tiin Bible nen sawi kei chuan ka sawi lo. Kei chu chhiartu mai mai chauh ka ni, hrilhtu mai mai chauh ka ni. Bible sawi in duh leh Bible in hnial thei. Ka rawn chhiar ang, thawnkhat Korin bung 14 chang 14, Tawng hriat lo a ka tawngtai chuan ka thlarau zawng a tawngtai avangin, tawng hriat lo a ka tawngtai chuan ka thlarau zawng a tawngtai avangin, mihring thlarau kha tawngtai, engvanga tawngtai tur nge ka sawi tawh ka siah tah hian tawngtaina thil ti thei zawk tih ah khan ka sawi tawh. Chuvang tak chuan quality nei tak mai a tawng hriat lo i tawngtai khan Nangmah awm tawh i khawngaihna kha a activate tir, chumi chu a key pahnihna a ni. Pakhatnaah chuan Bible study kan Lalpa leh Pathian famkim a hriat a kha. A pahnihnaah chuan tawng hriat loh thlarau a tawngtai quality nei tak mai, awmze nei tak mai, term nei tak mai a i beihna kha chu chuan i chhunga awm khawngaihna kha activate tir. Vawinia hian tawng hriat loh kha thlarau thil pek a awm, thlarau thil pek chu midang tan a tur a ni. Vawinia kan sawi tawng hriat loh nga ti nangma tan a ni, nangmah siam tha tu tur kha a ni. Vawinia hian mak danglam puiah ngai suh. Tunah pawhin rinna in i ka in lo sawi nghal ang che, a chhan chu mi tam takin min zawt a. Chan an duh, mahse vawiin hian nuih hi inzirtir a ngai em? Mihring i nia i pian chiah hian nuih hi tunge zirtir che? I neih i zirtir ngai lo, ṭah hi tunge an zirtir lo che? I hre nghal theng chiah khan vawiin hian zirtirna hemi i i i lo ngaihthlak a, chang duh nih chuan vawiin hian rinna in sawi nghal rawh, ka lo tawngtai nghal. Lalpa vawiin a thlirtute hian He thlarau nangmah nen thuk zawka inhriatna tur he thlarau tawng hi an hre duh a. Isua in mal ka sawm a, hriatna leh thlarau thianghlim a taka an hman chhuahna an lei thlarau thianghlim khawih sela tih an in lo ni rawh se, inka kha ang nghal ro, rarararararara ti nghal ro. Isua mei mal sawmin awm sela, tawng hriat loh nangmah nen inpawlna thuk zawk Isua min lo chang rawh se, Isua min lo chang rawh se, huai takin sawi nghal rawh, huai takin sawi nghal rawh. Amen. Kha kha mi tam takin min zawt a, kha kha ni, rinna in sawi chhuak nghal rawh, rinna in sawi chhuak nghal rawh, tun atang khan nuih hi tumah min zirtir lo, kan lo pian atang kan thiam, ṭah hi tumah min zirtir lo, piangthar i nih chiah chuan hei hi ringtu ta tur tih i hriat khan tumah zirtir ngai lo sawi nghal rawh, rinna in umm kha kha ni rawh se. A pathumna ah chuan, a pathumna ki ka hun a rei tawh ka hria, a pathumna ki ah chuan enge kan tih chuan, A pathumna kiah chuan hei hi a ni. Nangma nunah maw nangma nunah engtin nge khawngaihna hi ka chang leh chang lo tih i in test thei ang. He helam khawngaihna hi ka chang nge chang lo tih engtin nge in test thei ang. Engtin nge i chan leh chan loh i test theih dan tur a awlsam ber chu. I beisei leh i tawngtai kha i hmu dawn lo. Kan sawi chu i beisei a kha i nu i nih duh zawng leh i beisei leh i dil a kha i hmu dawn lo. Chumi awmzia chu kha khawngaihna kha i nei lo kan ti dawn nge phawt ina i nei lo kan ti phawt ange. Kha khawngaihna kha i neih leh nei lo engtin nge i hriat thei ang? A awmzia chu engtin nge i hriat thei ang? I test thei ang? I test theih dan tur, i hriat theih dan tur chu i nunah a rah hmuh tur a awm dawn lo, i nunah a result i hmu dawn lo. I hmuh lohna chhana kha chi hnih in awm thei. Pakhat chu khawngaihna kha i nei a, i activate tir loh vang a ni thei. Pakhatna chhan. A pahnihna chu a pahnih nih khan i nei loh vang a ni thei. Khami pahnih zinga mi kha i neih loh chuan i nunah a awm lo thei. A pakhat a pahnihnaah chuan i neihna in i activate tir loh vang khan i nunah a result i hmu lo thei a ni bawk. Kha kha a ni ta a. Chuvang tak chuan engtin nge a nih chuan Engtin nge nang leh keiin a rah pathumna, a step, a key pathumna chuan ka neih thei ang? Impartation, Impartation, Thlarau semna atang khan a ni. Thlarau semna atangin. Vawiin khami thlarau semna kha pawimawh ta a. Mi in tu hne atang nge i dawn tur? A neitu. Vawiin kei chu kum 60 pawh ka la ni lo ta a. Vawiin hian damreihna Lalpan per cheu rawh se ka ti a, ka sem ta a, ka pe thei tho, mahse 100% suar miah lo. A chhan chu engvang maw? Kei keimah pawh damrei ka la ni hlo a, a ni lawm i. Mahse kum 120 mi in ka fa ka fapa ka fanu damreihna in chan theih nan ka sem chhawng ang cheu tih chu chhing chhing nghal rawk rawk rawh. Engvang maw? Amah kha kum 120 dam a ni tawh. Chumi hnen atanga damreina khawngaihna dawng tur chuan a suak lutuk. Ka sawi duh point chu hriak thihna i dawng dawn a, thlarau semna i dawng dawn a, i dawnna pa kha a tak tak a ni em tih kha hre rawh. Kum sawm kum 60 pawh la ni mang lo keimah hnen atanga damreina kha ka pe thei cho engmaw chen chu. Mahse chumi aia real zawk chu kum 120 dam hnenah khan kun nghatin a hnenah khan kha dam reina khawngaihna kha dil rawh. Chuta tang chuan ka sawi duh pawh chu eng khawngaihna ngei duh kha khawngaihna i hmuh duh a kha tunge nei zawng rawh. Chumi a neitu dik taka i hriatna hnenah khan chang rawh. Thenkhat tam tak chuan hei te hi a theih dawn a mi thlarau thianghlim chu a duh duh peng. Pathian thu kan study na hi a nep lutuk hi maw a buai thlak. Rom bung khat chang 11 Rom bung 11 chang 11 In lo ngheh na tura tharau lam thil pek engemaw ka pek theih na tur cheu in a rawn hmuh cheu ka chak a ni. Tirhkoh Paul hian tinge tih thlarau lam thil pek ka pek chu mi in grace khawngaihna eng ang thil pek a dawn a pawh a phu leh a pek duh ta hnenah a pe thei. Chumi awmzia chu nang leh keiin tunge he ka mamawh khawngaihna hi nei? Tunge Rohit Bungki anga mi a nuaih tel ko thei tura mi hip theihna tunge nei? Tih kha nang leh keiin kan hriat a ngai ta a nih chu. Kha khan ka sawi thin a, enge ka tih kha anak ka zaw ka ti maw? Anak ka zaw Greek tawngin compelling power Ka ka Luka bung 60 chang 60 ah Luka bung 14 chang 60 ah kan hmu ang. Ka hmeichhe nu a tawngtai a Luka bung 15 ah pawh ning hria 18 zawk ah hmeichhe nu pawh a tawngtai lalin he an inawm lutuk i pe vet ang a ti chhan a ti kha kha comparing power a ni. Khan tiang kha vawiin ah nang leh kei hian kan nei thei. Chumi awmzia chu enge i duh i duh a kha mi in an neih ang kha Lalpa tiang hi ka neih ka mamawh ka hna dawh Pathian a pe thei che. Ta kha ni ta a. a tawpna tur atan chuvangin Bible ah hian en ta ila Genesis atangin thupuan en rawh Genesis bung bung khat chang hnih ah khan thlarau thianghlim awm daih tawh ania thlarau thianghlim thil khawngaihna zawng zawng neitu a changtu pa ber thlarau thianghlim kha khawvel a awm tawh Genesis bung khat chang hnih ah mahse Bible ah hian en ila khawngaihna a insem chhawn re re hi za a 80 deuh thaw hi chu mihring leh mihring atanga inpek a ni Abraham atangin Isaka Isaka atangin Jacob a Moses Mosia atangin Joshua, Tirhkoh Paul atangin Timothea, Eliza atangin Elisa kan hrethiam tawh rawh insem chhawn a ni. A tawp a rei loh nan vawinia hian kan sawi duh point ber chu Lal Isua in Lal Isuan a tam tam deuh hlek mai vawiin chu min lo hrethiam tawh aw. Lal Isuan zirtir 12 a nei a. Isua Thlarau semna chang vek an ni. Mahse Bible ah hian kan hmuh tam hming hmuh tam ber leh an thil tih record kan hmuh tam ber chu Petera, Johana, Jacob-a te an ni. Engvang nge a dang ho kha? Engvang nge dang ho kha an tam viau loh? An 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 thil tih zawng zawng Bible in a record lo tih chu kan hre kan hrethiam. Mahse engvang nge anni pathum hi focus bik an nih? Vawinia hian kan hriat tur chu Pathian khawngaihna changa Pathian hriak thihna chhah tak hnung zuitu i lo nih palh chuan ei hre reng rawh. Isua hnen atangin an dawn an ang vek. Mahse thenkhatin a rah a hmu a, thenkhatin rah a hmu tlem. Engvang nge? Chung tih anga hriak thihna chhah tak hnung i zui chuan nitin a nang leh keina kan tawngtai tur chu Lalpa tuna nangma mi hman hmek pa zah loh tur atanga thlemna laka ta zah lohna thinlung laka ta hi hnehna min pe rawh tih hi nang leh keina nitin kan tawngtai tur a ni. Chuvang tak chuan Judaih Sirawh te khan Isua a phat khan tikha sum leh pai a duh ber kha a ni lo. Isua kha a ei lo hrim hrim kha kha video ah ka siam tawh. Chu chuan dawn in ang theuh mah se a rah an ang lo. Chuvang tak chuan mi in thlarau san ang kha i chan duh dawn chuan i thinlung i thinlung kha nge kan thinlung dinhmun kan ngaihsan lohna leh kan zah lohna hian an hnen atang hian kut eng ang zat pawh hi mah ila chu chu i pawp chhunga thil khung ang a ni. Kan thinlung chhung ril taka kan ngaihsan lohna leh kan zah lohna hian eng ang khawpa thil pek min pek pawh bung ba zo vek. Chuti anih chuan a hnen atanga dawn i duh si chuan zah lohna leh ngaihsak lohna leh ngaihsan lohna laka ta Lalpa min chhan him ang che tih kha nitin nang leh kein kan tawngtaina chauh Isua zirtirte pawh chu chiah chu a ni. Isua'n mi 12 ti, tunge mi 12 an 12 khan Isua zirtir rah tha tak te an ni vek chuang lo a nia. Nang leh kei tan phei chuan khawvelah hian tunge Bini hian ang mi 12 khawvelah chher them teuh lo. Amah ang chiah kha ni a nia. Oral Robert a ang chiah mi 12 khawvelah chher them teuh lo. Isua pawn a thei lo. Chuvang te chuan a pahnihna chuan hriak thih kan dawnna min dal tu lian ber chu kan thinlung a ni ka ti kha. Zah lohna, ngaihsak lohna, chawimawh lohna, dishonor kha a ni. Kha kha chu keimah leh amah inkar a ni. Ka zah lohna in, ka ngaihsak lohna leh ka ngaihsan lohna in eng ang khawp pawn malmisawm mah sela a chan ang kha ka chang dawn lo. Pathian system a ni lo. A pahnihna ah chuan daltu pahnihna, ka motive engvang nge ama dawn ang ka dawn duhna chhan hi engvang nge? Ama khawngaihna ka dawn duh ang hi engvang nge? Khami a zawh chhan kha I chhan theih hma loh chu khami khan a chan ang kha i chang thei dawn chuang a ni. Te sawm a ni. Malaysia sanghnih 12 ka lo thleng. Pathian khawina mal tlem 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 chu chhar ka nei ve, hman ka nei ve. Mahse nasa lutuk tun ang ala ni lo. Sanghnih leh sawmpa nga ka hriat sual mai thei 60 nge 70 nge. Apostle Aldonado maw Maldonado. Apostle Maldonado. Malaysia local Pastor Chris a healing ministry Benny Hinn a healing ministry ka hmu mi tihdamna an hmu a an a dam lo te tihdam an ni an lawm zia thinlung ka hmuh khan ka en khan ka mittui ta Lalpa an mahni ang hi min nih tir ve rawh i mi te hlim taka siam ka duh a ni tih kha vawiin hian ka tawngtai na a ni hming than ka duh vang kha a ni lam lo. Ropui ka duh vang kha Pathian hnen atanga 2015, 16, 17 a ka dawn tan tir a Lalpa hnenah ka motive a chu chu a ni. Mi an tihdamna an chang a, miracle an chan avanga an lawm lam ka hmuh khan chu chuan ka thut hmu atang khan min vel tap reng. Enge a ropui tihna lam khan ilo mite lawm kha hmuh nuam ka ti. Mite an lawmna kha an dinhmunah ka va dah khan a va han lawmawm dawn tak em. Khawvel lam atanga ngaihtuah a mi thei tawh lo a an ngaih kha Lalpa thil tih theihna in a thawh sak avanga a changtute thinlung hlim leh lam leh mittui nen an lawm an lawm ka hmuh khan Lalpa heng tih ang hi ni ka duh ve a ni. Mite ti lawmtu atha min pe ang che. Chu chu ni Pathian hma ka bu tih pawh chu. Lalpa in min pe in ka hria kha kha chu. Vawni hian eng khawngaihna nge mite hnen atangin nang leh kei hian kan chan duh. Pakhat chauh khawngaihna i changa kha a kha zawng kha khawvel a awm a ngai rere chu. Tam lutuk khawngaihna hi a awm Bible ah sawi. A vaia kan chan thei a ni. Chang tur pawn Bible in min fuih. I chan chauh khan alo a taka hman chhuah thiam a ngai. Chumi hmang chhuah tur chuan Bible study thuk taka Pathian leh Isua Krista famkima kan hriatna in a tipung, a tichak. Pakhat chauh i nei kha, pakhat atanga pahnih, pathum i neih thei turin i neih loh ang nei te kha tute nge? Zawng rawh, chung mite chu ei nge? Owner rawh, sum leh pai te i theih ang tawkin tanpui rawh, khawvel mi ropui tih tham ni lo mahsela ka theih ang tawkin ka tih ve a awm. A result hi keiman ka hmuh ka hre chiang. Chuvangin vawiin ka sawi hi in awi lo nih pawh leh nangmahni thu ni rawh se. Pathian hmaah leh vawiin hian Pathian hmaah hian ka sawi. Owner, hei hi chu i nih vangin a tam emaw tlem emaw hei hi rawngbawlna ka pe ka tih hi khawvel rawngbawltu ropui te hian awm. A result hi keimahin ka tawng chiang. Chu chu owner a ni. Khan teng dishonor kan neih khan an kut eng ang anga hming nghah pawh ni mahsela an hriak thiang kha kan chang thei lo za a za ring rawh unau. A pahnihna ah chuan i mu tip a dikem engvang nge he an dawn ang hi nang leh keiin kan dawn duh. Intih ropuina tur leh sum leh pai duh leh hming than duhna vang a nih chuan unau in en tha leh rawh. Khami khan a dawn tir thei lo. Definition engvanga dawng dur nge i nih definition tha takin nei rawh. Kei chu ka dawn ve tawh ka sawi tawh kha. Chung mite hlim hmuh ka chak chu chu Pathian nena mittui nena ka lo dil tawh a ni. Thil dang tam tak pawh Lalpa min pe lo. A chan chu enge kha? Mi hip theihna anna ka zaw. Mi hip theihna. I crusade a, i camping a, i kohhran a, i ministry a, i business a, thil tihna zawng zawng ah mi tam tak hip theihna kha vawi nei tui hal em? I lu chungah khan kut nghatin chu hriat hian chu Isua min ka dawng e. Thla khat chhung han ti chim teh. Vawiin ka sawi hi thla khat a ti a, a sawi a ka ti kha kha sawi suh u. Mi pakhat khat leh kan awm thenkhat chuan kar khatah in chang thei, thenkhat chuan ni khatah pawh in chang thei, kum khatah pawh in chang thei. Tuna ka sawi chu normal ti tak zet a ti chuan thla khat chhung en chhin ang i nunah khan en chhin rawh a tak nge tak lo ka ti duhna a ni. Dawt a sawi tih kha in ti lo ila, a chhan chu biakhat la pakhat in pek dan ang lo maw? Kha kha chhan chhinna tur a ni. Awle, chuvang tak chuan kan motive, kan thinlung put dan, ka chan duh chhan put dan erawh chu keimah leh Pathian inkar a ni a. Honor ka tih chawimawina leh zahna leh ngaihsanna erawh ka chu a dawngtupa, min semtupa leh keimah inkar a ni. Chutah tak chuan Isua leh a zirtir 12 te pawh kha chiah kha a ni. Engpawh ni la vawiin nia kan zirte hmangin ngaithlatu zawng zawng te Lalpa tharim lalsawm theuh chu rawh se. Amen. Ka lawm e. Sei deuh ta viau mai a, min lo hrethiam dawn nia.